Awle awle, he video ah hian tunlaia Zoram khawvel a tha zawnga tibuai em em tu Jail Rosanga nula Zonuni mi kawm thiam ber ka ti tawp mai ni kei phei chuanin a kawmna kan react dawn a ni. He video hi ka la en phal lova chhan chu ka react duh vang a ni a. Hei he video hi tunah hianin mi nuaih khat sing kua sang kua zakua sawmnga parukin an en tawh a. A peak kha thleng chho ve tawhin ka hria chuvang chuan react pawh tlemin ka inthlahrung lo deuh hlek a. Ih. Mi kawm thiam berin tunlaia Zoram khawvela mi lar ber a kawmna hi chu a ngaihnawm lo thei lo a ni. Aw, a video pawh hi darkar khat leh minute 24 darkar khat leh chanve chu dawn a nih chu. Chutiang vela rei chu a ni a, ka video react tawh ho te ka ngaihtuah a, he video hi chu a tluanin ka react dawn a, ka video react tawh zawng zawnga thui ber tur a ni. Aw, kan lut ang. Zone chhungkua te chibai kan buk a che u, Zonuni nen thingpui sen hun kan lo thleng leh ta a, tun tumah hian tunlaia a puia pang a lian a te a kan Lawksin aw a kal thui hmain a ka inrawlh ve sek dawn nia, sawi ve deuh zel kha ka chak dawn a kei phei chuan Zonuni kan han ti ve lawl lawl tak na a ni aia u daih chu niang a, a la hmel tha reng mai ka ti, a upa tawlh tawlh a hmel tha tawlh tawlh emaw tih tur a ni, zei bawk si. Thiam bawk si a nia. Kan thawhpui LPS ina Youth Icon 2024 an thlen a, Top 5 te zing ami JLL Rosanga kawmna hun kan nei thei dawn a, kan lawm hle a. Ani hi tun hnaiah hian hei fuh chiang lo maw ti kha rawn lar chhohpui kha a nia, video siam a. Tichuanin Mizo zaithiam te zingah record a rawn break nghal a, one million view kha ni hnih chhungin a rawn nei hman a. Chu mai bakah chuan ni khat chhunga views tam ber kha a rawn hauh bawk a, nuaih nga in ni khat chhung khan an view bawk a ni. Chung zawng zawng kan hriat avang chuanin i amah hi kawm kan chak a, Zonet chhungkua te tan kan han bia a, a chau a, a taksa te program anga em em a ni tih kan hre chungin Zonet chhungkua te min ngaipawimawh a, min rawn telpui thei hi kan lawm em em a ni. Enge an i hah em? A hah lo e, Pathian zan a tih ve thei mai zel. A ni maw? I ente Elvis Presley naute ro ka la maw ka ti mai dawn che lo mawle. Ni deuh em? Umm a nia. Khatiang lampang hi rilru a awm ve thin em? Umm an style hi ka aw heng ho hi chu ka ngaisang ve maw. Umm. A ni chu ni le. Elvis Presley. Ka rimtui viau lo maw? Ka sense rim hi rimtui em? Zei tawh nasa mai sia. A ni leh nangmah kha chau sa tui lei ei. Aw. Tiang lai zawng zawng hi tui ti ni a kai vek a lo. Kai kai ni. Lamawm hlap mai ni maw. Hlawhtling dawn kha kha kan inkawm a ti hlawhtling dawn a ni tiraw. Tichuanin ka rin loh deuhin tun chungah hian leather jacket hi rawn ha dawn a maw ka tia. Ka hriat dan khan kumin chhungah hian leather jacket hi RS avang hian an hralh nasa lutuk an tia dik em? A dik ang a dikin ka ring a ka ti nge i rawn hak lo. Nia hei leather jacket hi Icon atanga ka enge keimah in tunhma atang ka ngaina hrim hrim a maw? Amaherawh chu lei lei phak lo thil te hi ni ve a. Ka rawn ka rawn tum ber a chu i icon lai chho pawh khanin hei thawmhnaw te pawh kha second hand te ka rawn ha hram hram ni chu. Ngati nge ka tih chuanin enge hei Mizo tu in cheina sang tuk te hi rawn englo ve deuh ka tum a ni. Kha khami a rawn lantir kha ka tum a. Chuanin leh. Hei ah hmeichhe thawmhnaw ang mipa ina khan ha chho ta mai te hi heng te hi ih a pawi ka ti a, mipa hak a mawi hi a awm a, khang ang zawng zawng te kha ih leather jacket hi en mai hian a pa ber a, khami hmang khan rawn englo ka tum a, ka ngaih nasa bawk nen khan ah leather jacket hi chu aw tun kumah pawh hianin ah dawr thenkhatin mi hrilh a, hei nangmah enge niang Naupang ho hian an duh sia, leather jacket a te tih te, boot maw Timberland ang chi te kan chah nasa, hral pawh kan inhral nasa an ti a lawmawm. I sawi lo ang vek chuan i rawn inchei a. Ngaw rawh lawk aw. Khi interview khi a ngaihnawm dawn si a hmuhnawm dawn tih hi ka chiang a. Amaherawh chu sawi ve zel kha ka chak a, a inthlahrunawm dawn khawp mai hei. Leather jacket chungchang kha a rawn sawi a, thil dik tak niin ka hria a. Jail Rosanga influence a turu ka ti a, a bik takin naupang lamah leather jacket te, boot te rawn sawi ang khan Timberland kan ti ang chi te kha tun kum hianin aw kumin hian kan ti ang e aw a hit em em mai ni. Jail Rosang hian that lohna pakhat a nei ka hmu chhuak tawh a, a that lohna em em chu leather jacket a ti to vek mai ni. Mahni deuh khanin second hand lane ah kan kal ve a, leather jacket Second hand te kha chu hei sangha zanga tih vel bawr khanin lei mai tur kha a awm ka ring a, kei pawn lei ka tum a. Amaherawh chu ka rawn zawt kha sang hnih zanga te sang thum te kha a lo nia, ka lei ngam ta lo a, ka lei lo a ni. Aw. Jail Rosanga avang hian leather jacket hi kumin hian a lar em em a ni tih lai hi a tam zawkin min pawmpui ka ring. A sawi ve tur a awm leh zel dawn sia kal zel phawt teh ang. Ai ka mahse vawiin chu maw a hei i a formal ve deuh hlek kha ka duh sia. Zonet chhungkua te tan zawk khan. Ena smart ve deuh hlek kha. Aw a ni leh leather jacket engzat ngei nei ta a hma chuan ka lei pha lo sum kan nei lo a te tia a lo to ve deuh i ti a. Aw to ve deuh e kan awt a va pai e kan ti kan en liam mai a tunah hi chuan Pathian zar paruk ka nei tawh. E khaih a pakhat dil ve tur a nih chu. A ni leh thingpui i pathum nge senhang in ngaithawk em? Senhang hi tui ber. A ni maw? Chuti nih chuanin kan programme ah khan kan lo kawm tur ngawih ngawih che nih chu senhang ngaina deuh i lo ni reng a tiraw? Van lawm awm chuan a ni leh i hming te hi ngah ka hei ka zawt thawk a nakinah chuanin i icon lai te leh icon hma lamai nun te pawh ka zawt dawn tho che a fuh chiang te a te an ti ta che a hming tharin rawn nei ringawt a aw kawng te a ro trillionaire a a ni kem ka hre dik em dik vek maw khawi nge khawi ber ngei duh. Fuh fuh chiang te tih hi umm hei hi Mizoram mipuiin a min hriatna hmasa ber a nia, a bak a dang kha chu an hei a hnua hming rawn phuah chhuan ta a ni. Mahse fuh chiang te tih hi aah idol ah sorry icon a kan judge Sir Andrew khanin fuh chiang te tih khan mi ko a, khami tang khanin a rawn englo. I lo fuh reuh bawk sia mi. A ti tawh vel. Fuh lo e, fuh lo e. Engtin nge maw kha hla hi rawn thlan chhuah le? Kha hla kha i tun hma tunai icon kha rawn tel hma daih khan khawthlang lelte khan ka sa tawh a, second round ah tho chumi tum pawh chuan ka tlangpui a ni. Amaherawhchu chuti khan kan ti chho a top ten ah khan ka tla ta. Chuanin tihian icon boruak an rawn ni chho dawn tih kan han hriat khan ih a hmasa kha chuanin chhingkhual di tih khanin bul ka ṭan a. Chu chu a tam zawkin an hmu lo nga chhan chu hei video in kan in lak a, chu chu phone ah kan thawn mai a. Tichuanin ka kha an ta a hnuah khan ka lo tling ta reuh sia. Eng hi nge min tam sia zali chuang kan tling a ni. Tah khanin ih eng hi nge swear nge ngei ngei kan tlangpui thei tur ni ang tia kan ngaih chhut tuah chho ta chuanin fuh chiang lo maw tih kha ka aw nena i mil berin kan hria a leh icon ah khan a cool lampang hlir kha rawn sa a ni a hot san la awm lo kan tling lo ni pawn boruak kan siam tur ni tih rilru pu khan kan tlan ni pawn min hre ve reng tur ni tih rilru pu khan ka rawn chhuak chho ta tiang vel chu ka rawn thlang a ni a fuh chiang lo maw kha maw. Chuan a fuh chiang ta em em a, icon ni lo mah la boruak chu i rawn siam ta lo tiraw? I beisei bak nge ni a heng hi i lo beisei ang chiah chu rawn thleng dik le? A tirah chuan maw hei hi lar tumin lo ka tel tho a tirah chuan ka zep lo. Amaherawh chu i Mizoram mipui hriata enge niang aw enge hei tunai kan zaithiam milar te kan hria anga tiang ang dinhmun a ka awm ve chak a ni. I khami beisei a rawn kal pawh ka ni a, amaherawh chu tun ang hi ka beisei pha chuang lo, hei mi hian min lo hre ve anga tiang chauh kha khami beisei chauh khan ka rawn chhuak chho a, amaherawh chu hei tun ang em em hi chu ka beisei lo ka ngaihtuahna la la lang ngai lo hrim hrim. Amah pawh ka en em em a tia a dik ka ring a, na boruak len dan khi pui tak a ni. Aw, a tira ka sawi ang khanin khi interview khi a ngaihnawm a hmuhnawm dawn tih a chiang a ni, a tir atang khan ka lo chik a, hei interview khun khan lutuk khun khan lutuk a zawhna a han insiam a khatiang a inti vel lo khan hei titi ang deuh type a inkawm khi Zonuni thiam zawng tak ka tih kha chuvang chuanin en a man hla dawn khawp mai. I nun kha inthlak ta hlawk a nih chu. I Jailer Rosanga thar leh hlui kha lo awm ta daih ta a nih chu. Jailer Rosanga tunah chuan ka let leh ta ila, Jailer Rosanga mi hlui zawk kha ti mai ang maw? I hun hman thin dan kha kan hre chak a ni. Chu eng erawh chumi chu lo dah tha ta lawk ila, i nu leh pa te an hming min hrilh ve la, unau engzat nge ni tih te, a engzatna nge ni tih te min hrilh ta che. Aw, ka pa hi Jail a leng lian a late a nia, chuanin ka nu hi Malsawm dawng lian hi fa nai a nia, chuanin ka kan unau hi mipa panga kan nia. Kei hi naupang ber dawttu A nih chu. ka ni. I nutei tur ka nih chu. I nutei tawh mai rawh. Nutei tawh mai. Tichuan, i chu i naupan lai pawn i zai thin reng reng a ni maw? Aw, hei Salvation Army kan ni ta maw? Kan kohhran hi Salvation Army kan ni a. Pangngai taka stage pangngai taka ka zai na hmasa ber chu hei Sunday School kohhran dang chuan an ti ta a, kei chuan YP Young People kan ti ta tih ang khanin i idol an siam a ni. Tah khanin ka tel ve pakhatna ka ni a, chu chu pangngai taka ka rawn zai chhoh tan. Kum engzat vel nge ni tah chuan? Aw sawm senior senior ah kan awm tel khaw aw senior nge intar nge ka kan ni ka chiang tawh lo. Aw a rei ve tawh anga tru a dik a ni a nih chu tichuan chung atang chuan i lo zai chho ve vang vang tawh a idol ah te pawh khan i rawn tel tawh ni maw kan in tawng em keimahni keimahni ka hnuah ah kan la naupang alawm. Nang ni chu oh. Nang ni chu te han ti a mawi lo e. Oh. I ana rei lo. Mahni lawk kha ni. Oh, a hnung berah khan maw? Oh. Chu tunah hianin ka kum zat ka sawi kum 22 chauh ka nia. Oh, oh. I la naute em ani chu. Oh, ka la naupang lutuk. Chuvang chuanin ni kum chu au idol hnung berah khan ka ti ve a. Elimination round kha ka pal tlang zo lo a. Fuh chiang lo mawi rawn sa lo nia. Aw sa lo. Ani chu tiraw. Tichuanin i tah chuanin i lehkha i zir chhohna tui damah nge ni a i awm char char a engtin nge i awm chhoh zel dan min han hrilh zel ta che. Aw class nine thleng hi kan khuaah tui damah kan zir a chuanin class ten atang khanin Aizawl ah hian ka rawn awm chho ve a chuanin a tirah chuanin ka nu te unau zing upa ber bulah hian kan han khawsa ve nawk nawk a, chuanin a hnuah khanin kan unau hian in kan luah a din tharah sawn chuanin tikhan kan han ti chho a, Tuikual South High School ah te class ten te kan pass a, chuanin Helen Lowry Higher Secondary School ah hian ka rawn admit leh a, class 11 leh 12 ka chhuak a, chuanin ka chhuah hnuah hianin Government Johnson College ah sawnin college ka kal a. College ka kal lai fourth semester ka nih lai hianin family problem vangin ka chawlhsan a ni. Aw aw tichuan tui dam lamah chuan. Chuan kan khaw lamah ka awm ta vang vang chuan tunah hianin icon ah khan ka rawn chho leh chiah. I rawn chho vak ngai na nge? Aw chho vak ngai lo sumo sumo ka khalh hianin ka service hian a ni mai a chu pawh a i leh langin a ni mai a. I khalh thiam elaw? Aw sumo hi kan unau hianin Kan unau hi mipa panga kan nia, a naupang ber tih loh hi motor kan khalh thei vek a. Chumi ah chuanin hei keimahni phei chu kan nei lo a, kan u te leh kan khua sumo te hi a rual ten kan khalh a, kan unau hi kan zui thuau thuau a tikhan aw sumo hran theuh aw te kan khalh a tiang khanin a chang leh khanin a then kan han chawl a, hna dang te khan han thawk a. Tiang vel chu kan ni. Rawh in unau hi in van in hmangaihin in va han inkawm ngeih tak e aw mipa thalh si hi engtin nge i nu leh pa ten an enkawl cheu aw ka ti. Ah enkawl dan vak phei chu awm bik chuang lo a, ah mi enkawl ang tih tih takah phei chuanin ah chutiangin eng nge ih eng nge niang hei kan chhungkua kan family background chu ah eng nge niang kan ropui bik chuang lo a, amaherawhchu ah Pathian Vang chauh a ni. Aw, kan unau kan awm chuanin thian hi kan ngai lem lo. Hei kan inkawm bawrh bawrh a, thian kan kawm ngai lo hi tih tihna ni loin kan inkawm bawrh bawrh a tikhan ka pa, ka pa ho hianin tihianin inah te kan awm a, ah kan phur chuan kan lam vak a, tiang vel chu kan I pa pawh maw? Umm, ka pa, ka pa hian tiang kawngah hian min kaihruai tha em a maw? Ih, eng nge niang amah hi. Pahlim thei deuh mai hi nia hei kei ka ka chhunna deuh chu ka khi reng hi ka pa pawh hi a hmel hriat te nen inhmu sela nui hmel hmuh hmasak tu hi ni zel a kha a nih vangin kei pawh hi ka khi deuh sang reng mai a. A nih leh vei nuih kha chu hmanlai atangin nei nang tiraw? Aw hei chu ai chu ka vei nuih tih pawh ka hre chuang lo ka nuih dan a nia mahse tak tak mawi hre lo tak aw ka hre lo tak tak ka vei nuih phei chu ka hre miah lo maw amaherawhchu hei Tunah ai Kan velah khan i vei nuih te kha min ti. Mahse kan in en chiang a tunah hian aw ti deuh ti deuh lampang hian ka lo nui ta, ka lo nui kha lo nia. Ni, chu ni e kha i lo nui tak tak a, vei nuih te kha naupang te te pawhin vei nuih khan lo zir ve phah sup sup a tirawn ka sawi tawh ang khan a puia panga lian a te in an duh che tih kha a ni ta. I YouTube ah zawng zawng channel zawng zawng hi an en a, hei channel a i lan dawhna zawng zawng hi chu an en deuh vek hian ka hria mi nangmah a chilh tak tak hi chuan tiraw. Nangmah pawh khan YouTube channel te kha i nei ni maw in unau khan? Khang te kha tinge in chhunzawm lo? Khatiang atang te pawh khan heti in rawn arh thei lo ang maw? Chu tunah hianin aw kan sawi leh nge aw kan inpuang leh lawk ang e. Inpuang rawh inpuang rawh. Ka u tuna hei mi ina Mizoram mipuiina a manager tia an hriat YouTube channel ah phei chuan Bani Pa tih hian a indah a. Hei hi patling a ni lo a, tlangval ve tho la nia. I hei hianin a tirah khan lockdown lai vel khanin video kan siam thin a ni. Lockdown tir khan. A tirah chuanin hei tunah hian a rawn hai chhuak ta a, kan la thin keih phei chu ka video pakhatah khan ka kawr nghawng ka kir a, ka rawn la fuh em em mai a. Khan te kha hei lockdown lai lockdown tir kha nia tikhanin Aizawl atang te khan an haw khawm a ni thian ho kha khatah khanin ih a hriau mai mai kan tia tikhanin ih kan khawchhung ho en tur hian youtube ah video nei thlak deuh deuh daih ila kan khawchhung ho ina in vel an lo en mai mai a kan tia khang atanga khatia rawn ti chho kha kan nia hei inngaizawng lem ten tikhan kan chang a tiang vel chu kan nia tunah hian rawn la chhuak chho a tunah hian ka u hianin chu chu a enkawl chho ta zel a, tun hnuah tin ang boruak a rawn ni takah hian mi hianin kan video hlui te khan lo en let duh thin sia chuan tunah hianin aw chuanin an enkawl chho a ah kan la thing ve che keimah tak phei chuan ka en vak duh lo maw chuan keimah pawh hian youtube channel ka siam a mipui lam atang nawr nan at em avangin keimah tak phei chuan video edit tih vel ka thiam lo ten a hlawm in ka la pawp a. Hei thenkhat te chuanin an en let leh a, khawih lai nge tha lo lai an ti. Kei chu ka lak chin chin in ka up pawp pawp a tih khan edit na hun hi kan nei vak bawk si lo a. Mahse kha i subscriber te kha khan an nei chho chak em em mai alawm. Tunah pawh hian hlawh hi chu kan la chhuak ve thiam lo maw youtuber te pawhin tlem tlem chuan ve chuan ka hria. Ka en thiam vak lo a. Pai hleinem tar i call ani mai lo en thiam vak pawh ngai hleinem ri in a taraw chuan ani le i in unau in inkawm ngei zia kha i sawi ta ni chin khan inneihna te hian in van uang em em nangmah hian in uang hrim hrim ani maw taraw ka en pakhatah chuan mo thianah khan i u kha cake lian tawk te kha i bar a tiang ve te a khatiang deuh reng reng khan a min khawsak inah chuan in inhau ve ngai lo ami. A hei hau ve tho a. Amaherawh chu i e chutiangin a chawhrawl hian maw kan unau hi thinrim hian kan inhauh hi za ah sawm pawh hi tling angem aw ka ti. Thinrim hianin kan inhau ngai lo a, i harsatna kan neih chuanin kan unau hianin a tuahmah hi hei kan upa ber kan la nei a, tunah Pathian nge niang kan kan ka pa boral tawh a, ka nu ho in kan awm a. Tikhanin eng pawh ti dawn ila chhungkaw in kan inrawn zel, kan inrawn kual vek a, hei keini pawh naupang ber dawttu kan nia, keini thleng pawhin min rawn ve vek tho ka nute pawn tiang zel kha a ni a, i engkim hi kan inhriatpui a ti. A sawi loh theih loh khalai kha a ropui ka tia maw, inrawn thlap thlap hi pa fa pawh ni se hei a ropui ka tia an sawi ka hre thin a, a hming ka theihnghilh tawh a, amaherawhchu an chanchin kha ropui ka ti a. A pa dam loin khumah mu reng tawh engmah ti thei tawh lo amaherawh chu a fapa khan a thil tih dawn apiang a va rawn thin. Khatiang nun kha pa fa nun te unauah pawh ni se nufa pawh ni se inngaih pawimawhna tih lanna a ni a inrawn thlap thlap te hi a tha em em a ni. Hei hi inchhungah u leh aw in unauna te boruak tha siamtu a ni. Aw khalai kha sawi loh atan ka ui deuh hlek a kan inrawlh lawk a ni. Eizawnna pawh risk kan lak dawn pawn kan inhrilh a, hei a chhan chu mahni tih ringawt chu enge eizawnna mumal te a lo awm lo a, risk lak dawn phei chuan unau a inpuih te ngai ta kha ti nga nga te te khanin Pathian khawngaihna zarah kan unau hi chu kan inngaih ve khawp mai. A ni leh ziak miah lovin sawi ta la maw? I nau kha i sawi ve miah lo, i nau hi thik a la thik deuh thin a an ti a ni kem? Nia. Ti thuai mai na. Ka thi ka ni lo a. Aw, kan sawi nge kan sawi fiah nge. Ai, Ka nau hi kum 12 vel ka niin a rawn piang chauh a. Hei a pian te pawn ka kal vek a tikhanin ka awm bawk a thing vel chu a ni a. Umm kha leh chen ka naupang ber nihna kha ka lo vuan ve a ni chu. Lo hauh ve a, a dinhmunah khan i lo ding ve a. Ka lo ni ve a. Chuanin ka tikhan ka nau an rawn piang a, hei ah enge nen min min duat lo ni lovin khatin naute an rawn awm tak ah kha chuan ah thil engkim kha min tih kan ta zeuh zeuh a, min tih kan ta zeuh zeuh a, a tir lamah a nia aw chu kan u ka ka enge nen chhi leh tha hri rual vek kan ni tawh kum sawmpa nih chho lai kan lo ni ve tawh a. A tirah kha chuanin enge niang hei ka thik ve deuh thin a ni. Ka chu thil te an lei a, keini te kha chu thawmhnaw te an lei a, keini te kha chu ka nu khanin ai i u te kawr hlui i thui ang an ti khan min thui tet sak zel a tih ang vel kha a ni a. Ang khawngaih tlak tak u te thawmhnaw a nau zawk kha chu a thar an lei sak thin ni ngei tur a ni a, amah khi u te thawmhnaw hlui kha ring chho ve zel a nih hmel khawp mai ka khawngaih lutuk. Kawr hlui thui ang an tih khan min thui tet sak zel a tih vel kha a ni a. Chuvang chuan a tirah kha chuan aw i thik deuh reuh ang kha chu a awm a. Awm ve lo awm ta rawh. A awm ve a, mahse tunah te chuanin a awm tawh lem lo hei. An tan an school kal nan te tiin te thei tawp kan chhuah tawh zawk a ni. A nih chu i nau nih pawh chu nuam tawh dawn a nih chu ta rawh tunah chuan a ni leh engtik tak nge i birthday kha min hrilh lo a i piang chiang a ni tih khan sawi chin teh engtik ni nge le. Sanghnih pahnih September ni 12 ah aw tuidamah khuan ka piang. September ni 12. E hriat chu amah lo duh ve ngawih ngawih tute tan kha chuanin kumin kha chu wish tui ngah ang a. Nia ai. E la ni lo chiah chiah. Ka ka birthday kha ka pe chiah chiah. E. Ui van ui awm tak. Min hre hman lo. Chhinchhiah khiau tur ni chu fans ta dan aw. Min hre hman lo a a ni tak chu. Tichuan lu mehna dawr te kha i siam niin kan hria dik em? I lu pawh chu in meh thiam leh vek lo maw? Motor in khalh thiam vek a, lu pawh in meh thiam leh vek ka ring tlat. Ai i a khalam zawngah kha chuanin i tumah hian mi rawn thiampui lem e maw kan upa ber dawktu hianin kan naupan lai hianin ka nu ka pa hian min meh sak thin a maw kan school kal lai te hian chuan ka pa meh kan duh lo a maw phawt ina ka nu Ka nu hian min mehsak bawk a, ka nu hian sakawr bawk che leh samkhui hian min mehsak mai thin a. Chulai chuan chalsam hi tlem min zuahsak thin a ka nu hi chuan. Kha kan lawm em em a, bang zawng ten a la vek a, chalsam tlem min zuahsak a, kan lawm em em mai a tikhan. Chuan ka nupa ber hian min mehsak thin bawk a, chu chu kan unau chuan lu met thiam tia mahse he met thiam an tih ang khan i tun ang a, chuan i rawn tihchhuahpui chi kha ni tawh chuang lo a. Keimah hi ka Englohna lam ni lovin ka unaute pawn an hre vek ang, ka all round deuh ber zawk. Ka unauah chuan thil. Zirna pawh nei chuang lo in i thiam ve tawp a ni maw? Aw, hei thiante ka. Dawr hawng thei khawpin i thiam a. Aw, ka in ka inzirna chu maw ka thiante an lo kal a ni. Kha bakcheh te reuh te ang chi kha tian an hmul chhiah te ka lo mehsak a. Tiang atanga inzir chhoh chu ka nia chuan a hnuah tian phone te khan an nei chho a. YouTube atang te kan en a, tiangin hei engkim lo awm vek tawh a, tikhanin machine te khan an lei chho ve ta a, a thiam i lu meh phei chu maw inzir vak hi hei hei inzir tluk tlum chuang lo a, certificate neih te a tha em em a, amaherawhchu chu kan tih tam a hna tak tak an neih chuan maw kan lo thiam mai. Chuan i tih that em em mai chu. Kum 60 chin chung lam tih kha nangmah an fak duh luat avang che a, i an lo sawi u chuak na nge nia a free an tih kha maw kum 60 chung lam a free an tih kha nge nia nangmah te hi i hluang chhuak reuh lutuk a, a dik em khang te kha a dik em? Aw kha kha maw kan thlak na ra rei lo zawk a, kum 70 kan tia tirah ka hawn telin kum 70 chin ka free tih khan kan ziak ta a ni. Amaherawhchu kum 70 chin kha rawn kal paih vak khin awm lo a. Khami ni vang khan hei an tu leh fate an lo meh sak mai thin ta. Hei ni chu mawi vak kha ngai tawh lo a, kum 70 chin kha chu. Khami ni vang khan kum 60 chinah khan kan up kan ti chho leh zawk. Fuh chiang te hi chu a rilru hi van hrisel tak em aw ka ti. Chu a. Tichuanin tunah pawh i hawng zawm ta zel tihna. Tuidamah chuan i khar tawh nge ni a, helamah i insawn. Tuidamah hian tunah hian kan Nia kan buai em mai tunlai Pathian zarah kan buai ve em em a. Tuidama mi kha ka rawn chhoh hnu icon lai pawh khan kan la kan ka zin hi mi lo nghahsak mai maw? Chuanin ih tunah hi chuanin ani pawh a inlo vangin a lo an chhungkaw lama harsatna te an englo vangin ih tikhuan tuidama mi chu kan dah tawp rih a. Tin Aizawlah hianin hei bungrua vel kan chah a, dawr kan hmu tawh a, dawr vel pawh a chei mawi leh engkim kan ti chho vel tawh a. Khimi Pathian in rem a tih chuan kan tum anga kan awm theih chuan Chaltlang MBSC office bulah khian kawngpui anah lawk khian Lun cher cher ang chu. Nichin khan i chu i sam meh thiam chhan kha chu i thiante vang kha ni ta, i thiante atangin i inzir ta. Chung i thiante chu tianga icon a mipui hmelhriat i nih hnu hian in la in in la in be tha em hlim takin in la inkawm ho thei em? Thian ngaina chi i nih hmel si a. Umm nia hei i a chutianga han in han in huat a chan tur kha a awm ringawt lo a. Nia a mahse lo lar tawh sia lo i lo reh vek vel hmak ang tih te khan a awm ve lawm. I rawn sawi takah chuan thil pakhat mai mai kan rawn sawi belh duh chu hei tun dinhmun hi Pathian khawngaihna zarah ka thleng a. Hei thenkhat chuanin tun dinhmun a thleng a i induh ta hle mai tiang chi tawngkam te hi a awm ve a ni. Amaherawh chu hei kan ih kan sawi anga hei kan hma mi tam tak te pawh na an lo tawn thin a nih ka ring a. I inlar hnu a induh hle mai biak pawh i har tiang ten ta. Amaherawh chu tun hma ka nun dan leh tun hnu a inang ta lo lutuk a. Chhan chu tun hma chuanin ka hman lutuk dik tak sawi chuan kan hman a ni. Zanah te phone te kan khawih thei a. Tunah chuanin phone call kan ka nu tak ngial pawh hi kar khatah hian biak lo hi ka ngah mai. Ti khawp chuanin ka buai a. Ka phone te hi chang pawh chuan hma zanah ka zaina pawh khutah khaw dangah ka theihnghilh daih a ka phone te. Tiang te khan i a rawn thawn leh a. Haihawt nen hei buai tunah kan buai ta em em a dinhmun in thlak hlawk bawk si nen khan engkimah i thil tih tur te a lo dang ta a leh thil hrang hrang tih tur a lo tam a khami vang khan induh lam ni lovin kan rawn sawi nih chu i rawn zawhna kal tang khan. Thil dik tak a nih ka ring a maw i ka video pakhatah pawh ka sawi tawh nghe nghe a nakinah chuanin an buai si a anmahni chibai duhtu zawng zawng te chibai sen loh te an lo awm dawn a. Phone call zawng zawng an pick up a remchang dawn lo va, chuvang chuanin i induh ta hle mai a han tih aw fiamthu te pawh ania thenkhat chu eh thu tak deuh tak te pawn an ti mai thei, hei hi chu a la dawng a la tawng dawn chauh tih laiah kha ka rin dan sa ni hrim hrim a, ka rawn sawi a a awm thlap mai a buai em a ni kan hriatpui a ni, Jail Rosanga video en thang en tam tute hian kan hre chiang em em a ni, a buai zia hi program ni khatah te tum riat tum kual tum sawm a neih chang te a awm a. Chuvang chuanin ih kan sawi thin a a zia mi induh chi ni lo ih mi chapo chi ni lo lar zo lo tur ang chi kha ni lo kan ti thin a kha zia kha aw a la keng nung rengin ka hria kei chuanin. A dik alawm. Tichuan dinhmun inthlak i ti a, i dinhmun lo inthlak ta hian RS a thar i lo ni tawh ti mai ang chu i sawi ang chiah khan mi mipuite hriat i ni tawh a, hma chuanin inkhua ah te chuan an hre lutuk ang che, in kohhran ah chuan an hre lutuk ang che, mahse tunah chuanin khami bik kha ni thei tawh lo, mi zawng zawng in tunah chuan Mizo mipui te khawi hmunah mi pawn an hre vek tawh che, khami dinhmunah khan i han ding ta a, eng ang nge a lo nih le i beisei ang a ni em, min chhuk thlir a eng ang nge nih le. Ka beisei phak bak a ni, a nuam, a nuam khawp mai i ka sawi fo tawh thin a, lar hi mahse tun dinhmun avang hian maw vawi hnih vawi thum vel chu ka mittui tla tawh. A chhan chunga tinge ka tih chuanin hetiang hei kei pakhat ve mai ka nia hei mipui maw tihian hei mipui hmaah te kan va ding thin ta a tihian taksa te lo chau a ni khang tiangah khanin tihian an thenkhat tam tak tih lungawi lo pawh kan ngah kan hria khangah te khan ka ina kan haw te hi ka ngaihtuah let thin a a chang hi chuan hreawm hi ka ti ve thin a ni tiangah khanin hmel hlim sang reng te hmuh ngai a. Ih taksa te lo chau a, khang tingah khanin a hreawm ka ti ve thei em em mai a, ih chumi tih loh ah chuan chu chu ni ta sela, chumi tih loh ah chuanin tun dinhmun hi a nuam ka tih nachhan chu Mizoram mipuiin a tiang khawp a min ngai hlu min ngaina hi nuam kan min dah hlu a ni, hei min chawi mawi thiam bawk sia, chu ka sawi fo thin a hmania icon zawh khanin Vairama kan zuk zin a. Kolkata kan thleng thla tu vak mai min hre mi lo. A enge nen a taksa ma chu kan hahdam lutuk. Mahse A nuam mih lo. Lengpui airport ah te chuan tikhanin thla te khan an la hau a. Kan hlutna hmun hi lo nuam. A chang chuanin hei enge niang taksa lam te han chauh chang te awm ve deuh thin mahse mi min kan hlutna hmun hi chu a lo nuam em a ni tih kha ka ka hre chhuak ta a ni. Chuvang chuanin han chau ve viau thin mai ka ti lui hram hram a tiang khan. Tiang vel chuan a nuam a. A nuam. Tun i thlen chinah hian a nuam. A va han chhang thiam tak em. Training nei thlapa zawhna hmu lawk vek a chhang ang mai lawm le ka ti. Chhang thiam tawngkam a fel fai thiam bawk si fuh chiang te hi chu. Hah pawh i hah a, thawh pawh i thawk rim a, i phu hle in kan hria. Tin, mi tih lungawi loh pawh hi in hlau lutuk niin te kan lo tia. A chhan chu i program hi i zawh tawk aia tam hi i la ni te pawn kan hria. I taksa a chau a, nangmah i chau a ni tih hi a hriat bawk si a. Enge hnial hnial hi in hreh lutuk ni ten kan lo hria a, hei hi chu program hei theih phak bak a la maw enge niang kan tih ang i hei chu a tha dawn a mawni awk te kan lo tih pui che sin. Nia hei hi nek ngaih tak rilru in sual nasa khawp mai maw hemi chungchang ah hian a chhan chu tunah hianin ih enge ah mi hianin min beisei ve. deuh vek si a program ah hian entir nan tunah tak phei hi chuanin kan program nei thar ho hi chu kan la ngam tawh rih lo a chhan chu tun December thla chhung hian program hi za za dawn kan nei a December thla chhung chauh a nih chu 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 ni khatah sawm hmun sawmah te kal a ngai a tikhan zinga ka chhuak hi ka haw leh miau chuan zan zing dar khat te ania tiang vel chu nia kan mu mumal lo bawk nen. Mi hianin eng nge niang an program ah hian min lo tel sak hram teh hei kan nau te hian an beisei ve che sia tiang te hnar hi har thin a ni khawngaih mi rawn dil tawh phei chuanin ih puitling in a khawngaih min dil tawh phei chuan hnar hi har lutuk a ni keini tan chuan tiang ah te hian kan ti hram hram a tunah te hian ka ti thin a a keimah tak ka taksa hrim hrim hi chu nia ka zep loh a chau ve tawh a ni amah erawh chu Pathian Pathian hi kan innghat tawp tawh mai a ni. Chhan chu ti khawp hian Mizoram mipuiin min lo ngaina, min lo duhsak a, Pathianin min chawimawi a, tih hlawhtlin sak zel hi ka duh a. Tin, a lang lo chinah hianin kan tuah nge nen kan mu ve. Hei a chang phei chu ka ti thin a maw? Mina kan kal te hian thutthleng nuam deuh awm te hianin thu rawh hi tia ka thu duh lo thin a ni. Ka ding ngar ngar a, chang leh ka vei kual char char ang a ti nge i chauh dawn dawn nen te an ti. Ka thut hlek chuan rei lo ten ka mu thil hi ni nghal deuh zel a maw. Khang ni vel avang a ka thu duh mai lo lawk thin a. Tin vel chuan tun dinhmun hi a nuam a, ah tun ang reng hi kan ni lo mai thei a, nakin zelah te pawh chuvang chuanin ka ti nge kan zai hram hram ah chuanin ih hna vek a nia, chuan chuanin kan hna chelh tak tak tawh a, kan hna a ni deuh tawh mai a, ah a hun lai hianin theih tawp a kan inkhawl ve thiam hi a lo ngai lutuk a, nakin atan khan ah. Ropui hle mai. I ngaihtuahna kha a thui a tha ka ti. I uang si a, maw nangmah hi i uang. YouTube channel kan en tu tu hnenah pawh han in i ni zeuh zeuh a. E kha kal vei vei su thlawhna kha in rap buk tih ang chi te maw. Kan lo hmu ve vek ania khang zawng zawng te kha maw. Comedian search ah han tel zawk awm tak chu ni an ti lo an ti fo lo che maw mi pawh hian enge i an ti an ti che em? Aw min ti ve. Nangmah pawhin tel tumna rilru te i lo neih ut tawh lo maw? Icon zawh khan kan fiam vel a maw, kan infiam vel a maw? Aw aw. Hemi zawh chuan comedian ah hian ti leh nghal ila kan tia. Hei pro fighter nen kan ti ti khanin hei kan infiam bawrh bawrh ta. Aw aw. Fiamtu hi chu ka duh maw khi mai chu ka sawi tawh kha ka khi reng ngai maw? Hei a chang ber kan khaw hi min hre chiang ber tur chu kan khaw hu ni dawn a kan khaw mi leh sa khu. Han in hmu ila engmah pawh i sawi lo mai la kei chu ka nui nghal vun vun a, ka dam phawt chuan eng chu ka khi reng a ni tiang vel chu ka ni a, ih nuih hi amah erawh chu a lo tha. Tha lawm. Tum luau ai chuan khik reng chu tha lawm. Mi kan haw lo tlangpui kan kan nuih ven ven hi chuan tia maw? Ih chuvang chuanin fiamthu hi chu ka duh em em a. Keimah pawh hian a break rah hi ngai mah mah thin zawk a, hei chu. Rilru natna pawh hi tawng ve ngai lo i ang. Hei chhungkua vang emaw bialnu te vang te pawh maw emaw ang te pawh hianin i rilru natna tawng ve ngai miah lo hi ang i hlim em em zel a, i video zawk zawk in thian ho zingah in han awm a, hlim ber a i tang zel thei a, a mi i la run vak lo aniang engmah hi. Ka rilru hi nia na vak lo. Hei ka ti thin a maw? I hei ka pa boral khan pangai taka kha kha hei eng eng nge eng ri thinlung khawih dawt a ka nat ve ber awm chhun a niang kha kha ka pa boral kha. Chuanin mahse a hnuah kha kha chu ka englo leh theih nghal mai a. Hei ngaihzawng vanga han ṭah tiang chi te chu maw khawi lamah i ka rilru in a vak lo zawk a ni. Chu a ni leh ṭah i tum lo bawkin ka hria i pa ve riau kha lamah kha chuan ṭah i tum lo. Tum vak lo. Hei cowboy lukhum te kan uar ve maw? A ni chu a ni tak chu. Cowboy lukhum nen ṭah chu ka duh teuh lo. Ani leh khatiang chungchanga nupui pasal bialnu bialpa hei chungchanga i ngaihdan hei mi lar in nia tuna han biak sen loh chhan se chhan sen loh hi message te pawh i dawngin a rinawm a i ngaihdan nupui pasal chungchangah hian Nia. Bialnu chungchangah te maw? Nia. Come on. A sawi ang khan i tuna hian i ni e ta takin a i message pawh i chhan sen loh a awm a ni. Zep thu cheng lo a. Icon lai mi rawn betute pawh kha tunin ka la chhang lo a ni. Ti khawp chuanin a turu a, ka phone number kha lo darh nghal vak bawk a. I Facebook velah khan ka number a teh ber tang a, a lian ber thleng khan an nei sin mi rawn call vek a. Ti vel kha a ni a, ngaihzawng te phei chu neih ngam chi hi ni lo hrim hrim tur ang ang a phei chuan maw le. I ka sawi duh chu kan ngaihzawng te chu min duhsak tu te hi ni mai. Ka sawi awmzia chu hei sum leh paia min vawm tu ni lovin hei Mizoram mipui a ni chu. Mizoram mipui kan zai te min lo ngaihhlut sak a, eng nge nia Chang i thiam kan thei tana ve. theih tawp a lo tawngtai tu te hi tunah chuan kan ngaihzawng te a ni mai. Kan tan hian thil tam tak hei tunah hianin a kan buai ve hlawm em em hla pawh hi duangin YouTube lamah te cover te ang chi te leh hla thar ang chi te pawh kan la dah chhuak hlei thei lo a. Chu chuan mi hriatthiamna kan dil pah ni se. I chumi tirah chuan hei kan chhan let ve thiamna tur niin ka hria a, chuan chu a mi a mi mal angin tumah kan va ti hlawm thei lo a. Khang tiang zawng khan tunah chuan ngaihzawng chu maw kan la ngaihsak hman lo kan ngaizawng hman lo tumah. Ani chu ani le Sailova nen hian tehkhin in ni fo mai Sailova chu i nangni Khilai Sailo nena an tehkhin chungchang khi Facebook ah chuan a rawn viral tawh ngei mai a ka lo en tawh a. Mahse tawi te kha nia engtin chiah nge chhan tih lai hi ka hriat chak ber pawl a nia maw Sailo a chungchang an sawi dawn e. Naupan lai pawh khan a lar tawh dawn a ni tiraw? Aw lar e. Lar e a enge i ngaihdan le? Rin ai khan i lo la naupang riau mai a. Umm a kan naupan lai pawh ti chi a nem. Enge tia ti chi nge an sawi chin teh. Kan puitling hnu thleng pawn la lar a. Ni e, aw i naupan lai tanga tun thleng a lar maw? Nia Pu Vanlal Sailo hi keipawhin a ka ngaihsan a nia. Min tehkhin chu a ni nen chuan tehkhin chi rual kan ni lo a. I an ni te chu ngaihtuah ula. Amaherawh chu Pu Vanlal Sailo hi ka ka e ka ngaihsan zia pakhat chiah kan sawi ang aw. Kei chu nachinah ka sawi tawh ka salvation tlangval ka nia. SAY tlangval ka nia. Pu Vanla Sailoa a life a hmu ve tur hian a life a ka hmu ve chak thin em em a maw Pu Joseph Zaihminthanga nen khan. Chuanin a life a hmuh ka chak avang khanin KTP General Conference ah ka han kal ve a ni. Tikhawp chuanin ka ngaisang a, chumi pawh chuanin ka che bei chuang lo. Tikhan a zai lai kha live in kena ka duh tawk em em a. Chuanin Pu Joseph a lam lai kha ka hmu bawk a, ka ka lung hi a awi em em a. Tin vel chuanin ka ngaisang a, an invawng ka ti bawk a mahni hi i enge leh an entawn tlak ka ti a. Chuvang chuanin mah a tehkhin ang zawng kha chuan kan tluk lo kan tluk lo lutuk. In entawn in entawn Chang thiam ve. Aw kan entawn tur zawk aw. I intehkhin ai mah chuan entawn rawh u ti zawk rawh u aw ti ang zawk chuan. A zuk leh hmam chu i ti miah lo a ni maw nang pawh? A ti vak lo aw. Vak lo chu aw. A nih chu. Chu chu tikhan icon ei lo tel chho ta a. I rinai khan i boruak kha a lo chho ta si a lo lian chho ta fuh chiang te i rawn eh fuh chiang lo maw i rawn sa chho chiah khat a boruak rawn lian chho velah khan engtin nge i awm khatah kha chuan icon han in nih mai te inrinna te kha a awm lo maw zeh miah lovin. Nia hei. Tia an sawi hi chuanin umm nia fu chiang lo maw kha sa a kan an haw kha a zana pawh kha a ral hmain YouTube lamah khanin ka zai kha hmuh tur a awm ta a ni. Mak kha kan ti khawp mai nuam a ruk tak kha chuan nuam kha ka ti tawh lutuk a ni. Chuanin ka tlin ngei pawh ka inring a i ka chapo hman tep tak tak a khang lai khan i chuanin pakhat a nih Khatiang boruak a nih ta kha chuan pakhat a nih ngei kha ka tum a. Amaherawhchu ka thiante khan zai thiam em mai a, ih theihtawp ka han chhuah a, mahse kei min fiam thin a, hla thu theihnghilh ben vawn hi i nei a min ti thin a. Top ten chho ve a rawn lang chhuak leh ta tak tak a, a theihnghilh leh ta zauh zauh a tih hmel kha a ni a. Tawngsual te pawh i hriat lo maw? Engtia? Tawngsual te pawh hi i hriat viau lo maw hlatu theihnghilh nen? Aw, ka hriat ve hei kei mai maw? Hei ka sawi thiam lo, ka lei hi tawt deuh mawni aw te ka ti chang chuan maw? Hei eng emawni thil eng eng emaw lam ngai se ka lam hlei thei lo thin. Ih a zai rang deuh ten ka lam a, ninga fiah lo deuh te hian maw? Eng vel chu ka nia ih a chelo ka rilru hi chak lo ve deuh hrim hrim nge ni lo te ka ti maw. Tikhan zaithiam huang chhungah chuan khami atang khan fuh chiang lo maw i rawn sak atang chiah khan zaithiam huang chhungah khan i lo tel ta. Tichuanin i khami dinhmunah khan in rawn ding ta nia i i beiseina chu khatah khanin eng ka sawi thiam lo khatiang lai i i feel dan tur kha ka hrethiam chiah lo a nih chu. Eng angin nge e ka chapo tep i ti ta te rawn nichinah khan i sawi ta a. Tichuan an rawn chho leh ta zel a a tawp i tlak zan ti tawh mai ang kha a i boruak kha lian chho tawh lutuk a nih chu keini pawn icon i nih ngei kha kan lo ring tawh a ni. Hetiang a nih chuan hla thlang thiam si a hetia hla kul lampang kha mahse khatah khan i sa miah lo hla kul lampang hi ka sa thiam lo a kha i ti maiin ka hria a a dik em? I tuipui vak lo nge? Hla kul hi maw? Ka aw hi hei thil thluk ve vang vang thei chi hi ka ni lo a harsa pawh ka ti a i amaherawh chu Keimah ka line chu enge ka ti chuan keimah ka enge nen keimah thiam zawng chu rock lampang te leh tiang ang chi maw hei pu Rosang in a hla ang chi zai dan ang chi te tiang chi te hi ka sak thiam ve deuh chi nia ka thiam phei chu ka ti lo ka thiam ve deuh chi ka sak chi ve deuh ania chuvang chuanin icon chho lai pawh khanin mahse ih hawl zau ve kha kan duh bawk sia hla cool te kha ka rawn tel ta tin khan amaherawh chu tikhan kan han tlangpui zel a a hla kul anga ngat phei chuanin tehna hrang hrangin teh dawn phei la chu a sa thiam lo ber te ka ni a sa thiam lo ber te zing ami ka ni ang hei kan thiante in lo ngaithla anga icon dang ami te kha chu hei lehkhapui lalpa tih te khan an awm lehkhapui lalpa maw a tiang chho tih te khan an awm a tikhawp chuanin hei Ka sawi thiam danah chuan hla kul phei chu sak lung leh thiam te ngai ta ni ka ina a mood a cheng tur chuan tiang khan ta hla kul tak khi chu maw mahse ka ti chho inzir zel chu ka tum. Chuti nih chuan i lung a leng ngai lo a nih chu lung in sak lung len te ngai te i lung a leng ngai lo a ni maw? Ah lung leng ah a boruak a zir na mai. Aniang chu tun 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 hun lai hi chuan i lung hi chu len vak a rinawm loh tiraw tun hi chu. A leng hman lo ani aw program an kan buai hle em a maw. Aw nakinah khan i mentor kha chu rei lo te kawm chu kan duh tho a i dispek a kha maw mahse chumi hma chuan ka zawt vek phawt dawn che a sap hla intihsiak hun a lo thleng ta khami kha enge ngaihdan le i hla thlan te khang hun boruak lai khan sawi chhin teh. Sap hla kha nia hei sawi leh sawi ka huphurh Mahse sap hla hi ka ngaithla ve zeuh zeuh a. Ka ngaithla ve zeuh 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 maw? Ka zauh zauh han ti la maw? Ka ngaihthlak hi chu country lampang deuh hi nia. Alan Jackson te, Dan William te leh hetah eng nge nia a chi dang deuh chu Michael Learns to Rock tih te tih ang chi Bryan Adams te hei ka ngaithla ve nasa ang chu country music phei chu ka ngaina ve em em mai a. A hahdam ka ti a, thlak te. Tin khanin i sap hla khan an ti chho tur kha a tirah khan a tel dawn tih kha an puang lawk vek a ni. Icon hma khan sap hla chumi chumi round ah chuan sap hla in tihsiak a awm dawn tih kha a awm ta. Top 20 ah sorry second round fuh chiang lo maw dawtah khanin sap hla ka zir nghal. E, eng hla nge zir? Don't let me down kha. E. A tirah chuan come together kha tih ka tum a maw? Mahse sawi na sawi chu a thui reuh lutuk a maw? Kha kha i enge. Youth Icon hun laia sap hla The Beatles Night kha chu boruak kha chu rit ve a ni tawh a hun lai kha. A ngaihawm pawh a ngaihawm lo ka ti kha zan kha chu maw an che chhe hlawm lutuk a. Nia ka ka confi hman in ka ring lo deuh a, a chhan chu top 50 ka kan kai ve hlauh phei chuan a ni chho nghal mawp mawp dawn a, khami ni vanga Don't Let Me Down kha a tawi a, khami ni vang khanin kha kan zir chho kha a nia. Aw ka inbuatsaih rei lawm chu umm second round leh top 50 inkar kha gap a tam a ni, tah khanin sap hla. I lo zir char char a, i sa sual miah lovin, zep miah lovin, tak tak maw? I eng emaw deuh kha awm lo maw? Awm lo, i a cheina nen lam kha ti dik vek. Khatah kha chuanin i mark i hmu tha viau ang tiraw? Chuan a nih leh i tlak zan ti tawh mai ang, i hla i sakna rawk thuli. Insak zan kha chuan in her thuli ruk thuli te kan nia tawh hre dik deuh hle mai nangmah ang mai hi ka nia tawh sual lamah hian nang hi sa sual thung a tawh ni khatah khan khatah kha chuan in i a hla thu kha i theihnghilh deuh kei chu ka en nawn leh khan hla thu kha i theihnghilh deuh khan niin ka hria mahse mipui an peng chheng tawh a hetah i monitor a che bawk si a hei a chiang tawh lo a khai tia mahse ka ngaih te kan lo en vang vang kha chuan in a thu kha i theihnghilh deuh chu ni lo maw han insawi fiah teh le. Hei chu maw ka tang na ve tlat ka mi zan kher kher kha chu. Tang rawh aw. A hla thu kha ka theihnghilh lo a kha mi zan khan. Amah chu track ka hriat theih tawh miau loh kha chuanin a hang a zai ul ul kha a lawng a zai ul ul kha leh track hriat tumin tiang ka zuk ka zuk ngaithla thin. Hei chu Sarpek hei ka va ka va hawi phei zauh a ni kha ka zai lai khan in hre tho ang a tin monitor te kha ka nek lo thin a. Mahse ti tlang ang kha ti ta kan in kan ti tlang kha ti ta amang an thlak lutuk a maw Khami zan kha chu khami zan kha chu ka hriat pui ka confi khawp mai hla thu theihnghilh lova amaherawhchu a track kha i a tlai hret a ni aw a tlai hret ta pawi zo ta vek a nih kha. Khami zan kher kha chu. Pakhat an ka lam kha pawi lutuk a maw? Ni lam. Chulawm tun thleng ka lam kha la inchhir ber. Lam hi i ngaina hrim hrim a nia. Aw hei hetia tia tia kan ti kha a hma zawng kha chuan ka hria. Hriat loh chang zeuh zeuh ka nei mahse rei lo te ah ka tum dik ve nghal zel. Hi theihnghilh chuang si loin khami ni vang khan mahse hetia kan ti kha ai mipui ka rawn khek tawh sia. A inchhir a nih chu a chiang chiang. Keilah khan ka lo tui ve deuh tho bawk nen khan khami zan kha chu tak tak concert chet deuh tak tak bawk a. Nia, concert ang deuh khan i rawn lam nasa tawh mai bawk se. Leh mipui kha khami zan kha an tam em em aw. Khami hma zan leh khami zan kha tunah hian in en dun ta se la mipui in tam in tam theih zia kha. Kan thiam lohna a awm tho a, hei a tute thiam loh mah ni lo a keimahni nia. Chhan chhunga te kan tih chuan kan zai hma hian mipui lo kal hma hian sound kan check vek a. Kan duh kan duh dan vela ringin sound te kan save tir vek a ni. Mahse kha mi zang kha chu min eng nge mipui kha rawn tam lutuk a ni chu. Beisei aiin. Aw kan thianpa pakhat pawh khan an hming chu ka sawi lo nga icon ami tho kan thianpa pakhatin i lo han zai hmasa chu a fuh hle mai min ti. Monitor bulah khan awm nghal char char a tian lah pawh khan tiang vel chu nia. Nang kha chu petek a petek tang ang kha ti zawng khan in awm vel a tiraw. Heti ei hawi khan in e i beng khan a man tha tawh lo a nih chu tiraw. A ui am ni lo se chu aw hawi zeuh kha pawi a nih chu tiraw. Ka la mit thla thei kei pawn maw. Mahse i lo zei zia kha lam hi i thiam a niang. Tun hnuah pawh hian i zei a nih kha show zanah pawh final zanah khan. Nia lam hi maw ka ti ve nasa chhan chu ka va zah vak hian keimah bak ka inhrem lo a maw se mipui hmaah hian ka va zah vak ka va ding chhuak dawn chuan tih lo lo hi ka duh mai zel a. Awm a tha e ni zan zet khi chu. Thenkhat te chuan a zak thei lo e tih te pawh kan hlawh ve tam. Amaherawhchu chu mi hma kan va ding chhuak ta nih chuan ding zum pet te hi ka duh lo a nia. Mi hma kan va chhuak ve ting tang tawh nih chuan. Hei zak ṭit ṭet a leh han lai nge han ti kual vel hi ka keima support vak chi ni lo a. Kan ding chhuak dawn anih chuanin ih kan program tur kha a nih dan tur thlap in maw tih khanin kan hmachhawn thei tur a ni tih A va hi dik em. ka ngaihdan a ni ve a. Leh ka school kal lai pawn an tho kawi chu hotuten ti rawh min tih hi ka Ka pha vak ngai lo. Aw ni e din zum pet i tha lutuk kha ti lai kha min ruat tawh ro ro ni chuan theih ta tawp a tha a va chhuah mai kha ni e a tha i khami rilru kha tha lutuk tawp kha lai tak kha i ngaihdan kha a tha tichuan a ni leh maw i fuh chiang te fuh chiang lo maw i rawn sa a a phuahtu HC Lalsanglura te Tommy a te i tiang te nen hian in inbe pawp em hla dang te pawh i sa a i a chhan chu khatiang ah khanin eng emaw neuh neuh palh te kha a lo awm ve thei a tih thu ah khan. Nia hei Fuchhian lam awk sak khan a hnu lawkah khanin Pu Tommy nen hian kan inbe nghal a. Pu Tommy nen hian kan inbe nghal a, chuanin a tirah keimah ka lo hai em aw. I Pu Tommy hi maw ka ti char char a. E a phuahtu. A phuahtu hi. Chuanin HCC Sanglura kha a lo ni a. I chuanin tun hei music video vek an siam chhoh dawn pawh khanin I kan han bia a, Pu Sanglura chu tikhanin an inphal takin e siam lo siam lo mi lo te kan ti bawk a, Pu Sanglura chuan kan lawm hle a ni tih kha kan sawi nghal ni se. Chuanin Pu Tommy te pawh an lo fel khawp mai a, chawi ah te min sawm a tikhan chaw te kan ei ho a, amah nen ngei aw kawngte tih leh Fu chiang lo maw te pawh kan han sa dun a tih ang Chu ve vet vet tak a ni, khalai kha ka sawi ve chak lawk a maw, HC Sanglura a larna hla ti mai la. A larpui em em hla chu a teuh lo mai tih kha a ni ta. HC Sanglura hi fuh cheng te tan hi chuanin a van hlui em aw ka ti a, mak ve deuh chu amah hi zai thiam a nia, mahse a fapa Brandon-a hi footballer daih a nia, Aizawl FC ah te East Bengal ah te maw club hrang hrang ah te lo khel kual tawh a ni. Brandon-a pa a ni ve tlat a ni Pu HC Sanglura hi. Kan sawi ve lawk a ni, hrelo kan awm palh takin Pu HC Sanglura fapa hi Brandon-a. Footballer thiam lutuk mai ni. High school sport ah te kan khel ho ve tawh a, a thleng sang tih kha ka rilru khan ti reng a, kan peng lawk a nih chu sawlai chu AC Sanglura fuh cheng te atan hian a van hluai am aw kan ti thar ve leh teh ang. Aw a bak chu harsat nei ni lo. Lo fel khawp mai aw e harsat na awm lo a awm lo mah mah zawk an fel an lo phal lutuk. A zai apiang mai a fuh chiang fuh chiang lo maw sak reng te aw kawng te sak reng. Nin a ruk tak chuan in hne ve deuh lo maw? Ah, nia ka hne chu ka ti phal lo a. Amaherawh chu hei tunah te pawh hei hla thar te hi ka sa enge hei ka sa ve chak thin chu keimah chuan hei hla thar hlak ti mai ang le hei mi hla ning chu ka la sak mi lo keimah ka la sak chhuah mi lo hei midang tan Mizoram mipui te tan hian chhawp chhuah sak ve ka chak thin chu amaherawh chu eng Khawiah pawh in zai dawn ila fuh chiang lo maw? Hi ngei ngei ka sak ngai a ni tawh a tunah chuanin mahse a pawi ka ti lo a, hi ka lawm zawk a, min hriatna leh min ngainatna Mizoram puina min hriatna a nih vang khan amaherawhchu hla thar hlak Han sak chhuah ve chu ka chak thin khawp mai. Aniang e i nei thuai dawn nia tiraw. Lelte Award ah khan hla dang kha chu i rawn sa deuh lo maw? Kha kha tu hla nge ni kha? Lelte Award ah khan englo maw Pu Zorawka hla kha ka rawn sa tawh bawk a maw? Hei Rose Party tih kha kha ka sa tawh bawk a chuan min lo ngaidam sela ka di ka di tih hla ka rawn sa kha A phuah thui ka hre mai lo a. Aw aw pui lo. Ni e khang te Hai mai tur hi vang ve thin a maw tih hi lo awm mai lo thin a. Nia a kei kei lah chuan ka lo hre bawk si lo han hrilh tur che in tira. Zai thiam chu ni la kan han zawng zung zung tur a ni tira. A maw ni aw. Marawh ka chiang ngam lo ka sawi lo mai ang. Ani leh hlai phuah ve tawh em chuti khawp a zai thiam nih i lo chak rilru ve reng tawh nih chu hmanlai atang khan hlai phuah ve tawh. A kan ni kei ni tih te chu a. Phuah chi ni em? I phuah chi ka ni vak lo a, amah chu hei tia hei han ziah chhuah ve nak nak ang te chu awm ve tho a maw? Mahse hei. A sak chi em talin a? A sak a, hello le hei i tun pangngai deuh a sak chhuah chu chu chi vak lo ang. Awi sa ve reng reng chu le tiraw hei tu tun ang lai takah hian ani le zai bakah hian eng nge i tuina? Eng maw? Zai bakah hianin hei hnam lam te hi ka ti nasa. Tih tlat a. Chheih lam pui chheih lam i thiam ngawt ang chheih lam hi. Chheih lam hi nia ka ti nasa maw le zualin a hnam lam bikah pawhin Chheilam hi ka tia tikhanin kan u nen, kan ute nen tuidamah khuanin cultural club te kan din a, tiang khanin hei i keini aia nau ve leh chhawng te tikhanin kan u hi art and culture a chhuak khi nia, ani hianin min zirtir a, chuan min zirtir hnuah chu kan zirtir ve leh thin. Tiang em tiang chuan kan ti thin a, program hrang hrangah te tikhanin inhlawh ten kan chhuak ve thin a, tiang tiang a chheih lam ngat phei chu kan lam kual ve nual tawh a, leh hei a tam mai nuam a chhui dawt tur ka hre bik lo hritin. Infiamna lampang i tih ve tih ka ring a, chheih lam lampang i rawn ti daih a. Tui vak lo mi infiamna lampang. Infiamna lampang hi maw? Infiamna hei kei chu infiamna lampang hi chutianga va tui chilh bur hi ka nei lo maw? I mahse inkhel ang chuan ka inkhel ve thei mai a. Volleyball beng ang chuanin ka beng ve thei mai a. Tikhan eng pawh hi ti ila chuan ka ti ve thei nghal mai zel. Hei a nge niang i ka ti ve thei zul. Aw ti thei zul ang chi kha i ni maw? Mahse aw chi chu ka ni. Engah pawh hian min telh che a tui ber ber leh a englo thei hi ka ti nghal zel. Chaw hian sawm che pawn i a rawh kan ei ka ei sawk sawk chi ni maw? Chaw ah phei chuan sawm chi ka ni lo kei chu maw? Mi hnar ka thiam lo maw? Hei hei chhuan lam siam kual vak hi ka thiam lo a, insawm loh tawp a ni mai. I chaw ah milo entirnan milo sawm ta se kei chu ei nghal pawp a ni mai. Aw a tha chu bak bak a chhan chu chaw ei chaw ei han sawm miau che lo mi ei pawp mai aniang chu a thak al hang nge nia hei thil hrawmhraw ei thei lo chi ni aw. Ai ka nei lo. I thei leh vek Sa ah hian maw vawk sa hi ka ei over lo a i a vun hi ka duh a ni mai a. Aw aw teh tlat a. A bak hi chu maw ka ei vek thei. Aw aw. Ting vel chu ni. Beisei i nei ni maw. Vawk vun. Beisei va nei sawn ve. Hau tak lo ti deuh zeuh. A ni tak chu a. A ni leh i thlen chin hi ropui kan ti a. A chhan chu nangmah angin zaithiam tam tak an kal tawh a. Maw kal an an kal tawh a. An rawn la chhuak zel dawn a ni. Tuna i thlen chin hi han ngaihtuah ta ila, lehkhabu ah lo ziak dawn ta la, ziak mi lo ni ta la, i telh ngei ngei tur, i lehkhabu ah chuan nangma chanchin i telh ngei ngei tur pathum tal min hrilh ta che. Ai hmasa ber chuan Pathian chu tun hun thleng maiin Pathian hi eng nge aniang? Min chawimawi amah chhawmna hi a ropui lutuk a maw? Tun hi ka ngaihtuah lo hausa ber ni hi khawvelah hian Pathian hi. Hei Pathian hi maw engkim nei ka sawi thiam lo a tha lutuk a maw tingin a ka hre lo. Tian ama rin chhan a kal tawp hi ni tawh mai chuan maw. Ka ti thin a tlem kan peng lawk anga pathum ka sawi hmain kan peng lawk anga a malsawmna hi ama erawh chu a malsawmna hi kan chhiar thiam loh chuanin keimahni ti emaw ah te kan ngaih tlat chuanin A sual lamah hian a kal daih thei zawk a, hei kan chapo phah thei bawk. A tirah chuanin keipawh ka chapo tep ka tih kha kan sawi hlauh ang a, chhan chu keipawn ka hria ka aw hi a danglam a, keipawn ka hria ih mi aw ang lo ka nei a kan ti nge, mahse ka zaithiam ber chu ka ti miah lo, mi aw ang lo ka nei a tah tak khan. Kan englo chho tih pawh khan ka rawn ngaithla kual a, umm ka englo ve theih dawn ngei hi tih khanin ka indah sang nghal lutuk a ni chu. Mahse tikhanin kan che sual chho nawk nawk a, ih i hnuk dawk duh hial khawp te khan kan awm chho a, mahse tikhan kan han tawngtai chho a, ih tawngtaina nen kan han bei chho a tiang vel chu ka nia. Umm a malsawmna hi nge kan chhiar thiam loh chuanin. Amah hi rin tawp chuan maw a pui lutuk ringawt. Chuvang chuanin kan nunah hianin a tel lo thei tawh lo a ni. Tunah ngat phei chuanin te thil tunah malsawmna min pek sum leh pai tam tak leh hei lirthei te pawh a niang. Sual khawihpui nan hmang ngat ila chu tunah hianin keiin tawp mai a ni. Chuvang chuanin ih sual pawh hi a tihpui ngam vak tawh lo, a tihpui vak te kan tih, a tihpui ngam tawh lo aw. Vak vak tawh lo an tih mai chu. A dik khawp in ka hria, Sailo hla khan a sawi a maw, tuna Fuhchiangte thil rawn sawi kha, a hmangaihna a san zawh poh leh a thik thu chhiatna pawh a sang a ti a, chuvang chuanin Pathian malsawmna kan dawn tam zawh poh leh Pathian thik thu pawh hi kan chungah a chhia tih laiah kha. a rawn sawi tum niin ka hria. A sawi dik tak zet a ni. Ani pawh khi a tawngkam pawh fimkhur Bunny pa nena kan inkawm khanin ani pawh khan a sawi tawh a, kan tawngkam aw kan tawngkam pawh kha a sensitive tawh em em ta, a sensitive hma tawh em em a chuvang chuanin kan tawngkam thlengin kan dun dan piah lamah kan tawngkam thlengin kan fimkhur a ngai a tih kha a ni ta, a rawn nem nghet lehin ka hria. A va han tha em? Sawi dik lutuk. Tawng sual i hrat a duh. Min puh daih a. A tihpui ngam tawh lo a ni. Chuvang chuanin i chhan chu Pathian hianin mi nei ang te kan nei hi lo phal vek a. Mi hnuai hlawh reng tur te min duh bik lo tih te hi ka ngaihtuahna a lo lut thar a. I amaherawh chu tunah te pawh hei tunah te pawh Mizoram mipui hei milar tih hming chawi thei khawpin hming pu thei khawpin tunah Mizoramah kan lo Mizoram mipui te mi lo ngai hlu a. Amaherawh chu maw khami ni vang khan ka thu tawp bik chuang lo ka la thawh tho erawh ngai. Hei tunah te pawh tlei var var a tlei var dawn dawn a zai te kan la nei tho taksa chau a kan thawh tho erawh chu ngai. Kan rethei ni pawh kan thawh ngai, hausa ni pawh an thawh ngai. Chuvang chuanin ih mahse Pathian a tel loh chuan a hlawhtling hei chu hmuh har khawp mai. Ih chuvang chuanin hei malsawmna hi min pe vek a, mahse hei kan kan chhiar thiam loh chuanin kan tlak chhiatna kei pawh hi ka tlak chhiatna theihna hi min tlei lo te a ni. Chuanin ka tawngkam pakhat hi chhep sual zeuh ila Mi chuan khutah min dah leh nghal vek thei hi mi kal tlang ngawt pawh hian tiang te kha a ni a. Ka nunah hian tunah ziak dawn ta ila Pathian hi hmasa ber a tel ang a, a tel chuanin Pathian mai bakah hian a tam lutuk a maw pathum mai ni lo. Aw panga pawh sawi rawh han sawi teh ni e pathum Ka pa hi ka pa ka ti lo thei lo a, chu ka pa vanga tun dinhmun hi thleng ka ni bawk a, chuan chu Ka college ka chawl ka ti kha fourth semester hmain i te ka sawi zeuh zeuh mai ang aw. Sawi rawh sawi rawh. Chuanin ka pa kha engin airline cabin crew ah khanin ground staff velah khanin ka training tur khan ka tling ve a ni. Guwahati ah khuanin chhuk thla tur ka nia. Chuanin ka pa kha May ni 13 tlai dar nge niang tlai dar li leh velah khan a mi boral san a. Khami chhunah khan mi ko lut a ni. A kar leh lawk kha phai ka kal a nia. Civil Hospital ah khian lo zu kal suh. Tuidamah i nu leh i nau bulah lawm rawh. I hnathawh tur awm mai ang tih kha mi kalsan a ni. A tlaiah lawk khan mi boral san leh ta mai sia. Ka nu te, ka pa pa te nen hianin kan awm a chumi chuan chuanin a boral hnu te pawh khan a inrawn a. Umm i pa thusawi nia a zau mai mai. I kal lo mai rawh min ti ta ka nu leh ka pa ten a ka nu leh ka pu ten chuanin eizawnna pawh ka nei chuan lo college zawm leh dawn ila engmah ka chawl tawp tawh bawk sia hei nge bul ka ṭan ang ka tia lu mehna lu ka met thiam ka tia tikhan ka met muai a chuanin ka rawn ti chho a tun dinhmun hi ka rawn thleng a ni ka ti ṭhin a vairamah te khan lo zu awm ila tleirawl tha rual lek kan nia. Chu nu leh pa te hmuh phak lo, u leh nau te mit mai ven ngai lo. Enge i i i eng nge ka zu khawsak ang? Khang zawng zawng kha tun hnuin ka ngaihtuah let a ni chu. I hnar tawk hlur te kan rawn haw nge a kan haw kan rawn haw lo ang tih sawi theih miah lo nia tak tak. Chhan chu hei nu leh pa te bul nu leh pa te awm lai ngei pawn Kan inveng seng lo nia thin ina nu leh pa ten awm loh phei chuan maw kan inveng seng dawn lo chiang lutuk a. Tui dama ka chu awm kha ka ka chhawr na em em chu puitlin hi ka zir chiang lutuk a. Ngatinge ka ti chuan ka nu ina awm tawp a nia eirawng a bawl a ka thawmhnaw vel te leh eng eng emaw a ti ni mai a hnathawh nei chuang lo. Kan ka pa a hnathawk berin min boral san tawh a. Chuvang chuanin khanin enge keimahnin ei kan insawn chawp vek a ngai. Mi nei ang nei kan duh chuan ei kan insawn chawp vek a ngai. Chuvang chuanin puitlin kan zir nasa khawp mai a, kha kha ka pa in a min lo train tun dinhmun ka thlen pawh hi tun dinhmun sang tak thleng ka thleng hmachhawn thei tur hi min lo train na niin ka hria. Chuvang chuanin ka lawm em em a ka pa hi lang lo thei lo a, chuvang chuan leh LPS leh A tam mai hei sar pek a te ho te hi Tiang deuh chu ni mai. I ziak deuh nual dawn a ni Aw chu ka tiraw. ziak deuh nual Nichin dawn a khan ni. in aw enteh ka zawh kan deuh duai che tikhan ni enga a pawimawh i tia. Hei Pathian hi a ruk hei nangmah hian i ṭih. Khatah khanin hei love song hi sa a mahse a ṭih theih reng. Hrethiam em? Mahse thenkhat chuan love song leh Pathian hla kan en dan kha hei heti hian kak deuh hian kan en ta thin a ni. Nang chuan a tak takin i lo ṭih reng a kha kan hria a i sawi zawng zawngah khan chuan love song hi sa a, a love song a sa tho lo man lo ti mai thei a ni. Eng nge ngaihdan hriat a chak awm tah khan kan inzo vek ang aw. Aw inzo vek ang. Kan zo tep tawh nia. Love song hi nia a tirah khan icon ka rawn tel tir khanin love song hi aw ning Pathian hla ka sak ang ka ti a. Chhan chu nge ka tih chuan icon ka rawn tel hma khanin ka zaina tam ber hi biakin a nia. Hei eng emawni function te chu yma program he tiang vel ang chauh hi nia love song kan sakna kha chu a tam zawk kha biakin a ni ta a ni. Chuvang chuanin love song kha mahse Pathianin a remruat ni ka ring a, love song kha ka rawn sa ta, kan thlang ta. Chuanin i love song hi kei chu mi hian sual an tia a kan ngaihdan a inang lo a i gospel ah chuan ni e a tha lo zawk ei a hla thu tang reng reng pawn gospel lai pawn a tha lo zawk a khang kha chu chiang reng a amaherawh chu a satu te hian kan zir ve ngaiin ka hria hei love song te chu a thleng hi thu a thleng thui nia. Zu hmun sawm ah pawh a thleng vek. Kei te pawh ka zai tho. Mahse khami hmunah khanin an tih dan zawng zawng a awm ve kher a ngai lo. Tah tak khanin kan tih loh ngamna te kha a hlu zawk. I entirna nei i sual langsar ang chi te pawh maw an lo awm a ni maithei an lo kan lo an lo ti a ni maithei. Amaherawh chu khang zawng zawng kha love song an sak avanga zuk eng nge eng enjoy nana tia tluk tih ve tum ri ngawt ang chi te kha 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 a tha ber lo a Pathian hla sa mahse a hunah chuan in ve thei tho hi an awm ve tho ang khang khan a danglamna awm chuang lo mahse love song kan sak khanin kan nunah Pathian a lan chuan a lan tho chuan hi Kei chuanin sual a ka ngai lem lo. Aw, tha khawp mai. Chuanin enge nangmah hi sawi tawh ang khan chu naupang te i nih laia Sami meh pawh khan kum sawmhri chun chung lam, sawmruk chun chung chung lam a free i ni lo met a. Tin, icon ah khan i lawm an dawn zawng zawng kha i fahrah chawmna ah khan naupang ho enkawlna ah khan i pe bawk a. Mihring taka ngaihtuah chuan i rawn tel a maw i lawm an i hmu a, i cheng zat lai nge kha? Singhnih. Singhnih a nia. A hlu lawm khut atang chuan ni ni singhnih hlawh tur khan sam met dawn sam meh khan hlawh thawh chhuah a har dan tur zia chu tiraw nangmah ni khuaah han ngaihtuah leh i hre vek ang ke a in i hre zawk ang a. A ruk takin ui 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 na chu awm ang a hei sawi dat kha ka hreh ve ni chu i ui angem le ka tih kan i rilru tak han sawi ta la. Mahse a let lehlam kha i ngaihtuah bikin a rinawm loh kha tih lai khan heti zat zat hi ka dawng let ang tih ngaihna reng reng kha a awm lo a. Khang tiang rilru i pu tlat mai kha i a hma pawn i ti tawh thin ni ten pawn kan lo hria a, tun hnu thleng pawh hian i ti i ti niin kan lo hria hei luan chhuah hi. Chu chu i khami lai tak rilru kha i i ui deuh lo maw? Nia, I rilru a lang tlat si ui lo maw tih hi min zawt nasa khawp mai maw. Khami hma icon top ka rawn tel chho tir khanin zanga ka nei ni. Chuanin zanga ka nei a. Fruity leh Mama ka leh ka zuk pe tawh a. Aw. An mahni tho kha maw? Aw, an mahni tho muan nei bawi sawm tho kha. Zanga chuan? Aw, zanga chuan. A chhan chu zanga kha pe tawp ila i eng nge nia zanga pek tawp an nia nga chuan time an nia nga tih kha tawngkam mawi lo ni lo se naupang an nia. Zanga ai chuan an ni mitah chuan maw hei ei tur te kha a lang mawi zawk a nih chu. A itawm zawk ta a. Khami ni vang Fruity leh Mama ve kan lei a kan zuk kan zuk pe tawh bawk a. Chuanin eh tikhanin kan han ti chho a, nia i sawi tawh khanin ka mamawh lawm. Dik tak sawi chuan ka mamawh em em a, amaherawh chu i i i kei aia mamawh zawk kha lo awm a ni. Aw chu chu ka sawi thiam dan ber a nia, a mak lutuk ka ui ngai lo. Chu chu tunah hianin kan sawi duh chu a field ah hian zuk lut ro ui hi ka ring lo. In rilru hi a dang vek ang. I hei a pawn atanga ngaihtuah ringawt hi chuanin ange ei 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 hei rilru ina chhut mai hi chuanin thil uih awm ve te pawh ania. Amaherawh chu a chhungah tak tak hian zuk lut ila kan dinhmun that zia chu hi ka ngaihtuah thin a, ka thinlung tak takin ka ui ngai lo. Chuvang nih chu a let a let. Ka lawm thin, a pe thei tur dinhmun a ka ding kha ka lawm zawk thin. Chuvang chiah nih chu a let a let a rawn in an rawn vawm tawk tawk che tiraw e thil pek chu i ai a tam hmuh. A chhan chu kan sawi leh lawk ang a, ka pa damdawiin awm lai khanin kan mang ang a ni. Tunah te hian ka ti thin a, i mahniah pawh ka sawi tawh a, ka ute nei pawn ka hnuk a ulh a, i Ka pa dam eng nge i inzei nan khan pawisa tam tak a ngai a, nuai chuang daih a ngai ta. I khang te khan kan mawng ang a ni. Kan motor neih sa te tikhan kan han ti ral a, tikhan in enkawlna tikhan han hmang mawp mawp a, kan zai thei chuang lo chu chung pawn. Chuan chu mamawh tu atanga mamawh tu rilru atang chuanin ka lo tawn tawh avangin ni chu. Mamawhtu rilru mamawh kan mamawh em em lai mi na min lo tanpui ropui zia leh enge niang thinlung a khawih zia hi Pathian khawngaihna zarah heng zawng zawng hi Pathian in min hmuh tir ve vek tawh a ni hei. Kum naupang te tilo hian ka lo tuar ve hnem tawh lutuk a. Kum naupang te in mahni ni a inthawh chhuah chho a ngai ta a ni. Tiang khan mahse tun hunah ka chho em em a puitlin kawng tam tak ka zawh phah a. Khang te tih ah khanin ih enge ka pa te kha ka ti thin a tunah te hian tun dinhmun te hian Pathian in tun dinhmun min hruai thei khami tum pawh khanin a thlalak hi kan inchhung ah hian a awm a kan tar a lian pui hian a hma hian ka va ding chet chawt a ngatinge tun kum tal te chu lo la tuar ta che i enkawl i inzei na tur zawng zawng ka nei vek tawh. Tiang zawng khanin ka ti ka ka rilru in a lutuk a nih chu ve in a chhan chu ka u in nupui a nei a min hmuhpui se ka ti tun ka dinhmun te hi min hmuhpui se kei aiin a lawm ka ring tiang zel kha a ni a Hlim thei tak a nih phei phei chuan tawh a. Hlim thei lutuk chu ka pa nen hian ka inngaina bik a damdawiin ah te khanin kan sawi leh anga ka awmpui loh kha duh lo a ni zun leh ek thir ngai ni se keimah vek ka nu pawh duh lo keimah zel khami ni vang khan te khan ka awm tawp a damdawiin ah te khanin. Engemaw buai hlek se e sa min tia tikhan keimah hi a mang ana mi koh hmasak ber zel hi ka nia. Ti khawp chuanin ka pa nen khan ka inngaina zual a. Tiang vel chuan keimah pawh ka ngai lutuk a tun hnu thleng hianin ih ka pa vangin ka mittui la tla fo a ni. A chhan chu mi pa ang em em ni lo mahsela kil khata an dam lo an lo thu mai mai te hi an zahawm lutuk a maw nu leh pa nu leh pa te hi. A dik chiah. Ih pa awm lohna hi chu A van dik em aw. A va eng lo lo i ni lo in enge a nih tur ang hian i zo tawh lo ka ti. Pa awm lohna i Kan inrawlh lawk teh ang. Fuhchiang tia thil sawi kha Cristiano Ronaldo a interview na ka rilru a lo lang zawk a, Cristiano Ronaldo pawh khanin tuna ka hlawhtlinna zawng zawng hi ka pa khan hmu hman sela a tih thu kha a sawi a. Chutiang chiah chuanin Fuhchiang te pawh khianin vawinia a dinhmun te khi a pa khan rawn hmu ve se chuanin a lawm ve ngawtin ka ring. Rilru leh tih tak zetin a sawiin ka hria, a mit meng a ka lo en a maw? A va ngaihnawm ve. A dik. Enge niang? I ka nu te enge an fel lo i ka tihna lam ni lovin. Aw aw ka hrethiam. Pa te an lo thut khap hi chuanin a zahawm bik. Chuvang chuanin i ka pa hianin thil tam tak hi min zirtir a, mi tanpui pawh hi ka pa atanga ka zir vek a nia. I pa chu pawimawh hle mai i nunah tiraw? Pawimawh ka engkim min tawp a maw? Chhan chu. I ka pa hi PWD ah hian a thawk ta. Hnam dang pawh ni rawh se, nunau pawh ni rawh se, kawng lakah lei min vangin mi an tang a nih chuan kan ina rawn hruai haw vek a. Tikhan ka nu nen zan rei pawh sawi loin ei rawng te an bawl chawp a, tikhan an lo tanpui thin a mi hi. Khang zawng zawng kha kan naupan lai mah ni se kan hmu ve vek a ka pa thil tih thin hi. Kawngah motor chhia awm sela i. Khumi kan khaw kawng khu ama enkawl an ta ni, a duty na an ta ni. Mi in mang anga an rawn phone chuan kan kan unau ho mi kai tho a, kan unau ten kan motor nei lai te pawn kan zu kal mai zel, kan zu in phur thla a tikhanin i motor hnuh chhuah ngai se kan pawt lawp lawp a ti khan heng zawng zawng mi tanpui I mi tana awm tih te tiang zawng zawng hi ka pa atanga kan zir vek a ni. Ah ka u hian a sawi thin a mawi ka ti khawp mai a, ka nuna thil tha mi ina an hmuh ve zawng zawng hi chu ka pa min zirtir vek. A ropui hle mai. A ropui ve kha an chanchin te kan hriat bel zel a fuh chiang te te an a pa kha a ti ropui ka tia tuna thil sawi khan min hneh khawp mai a i hnam dang pawh ni se Pathian thil siam te nia harsatna an tawh chuan tikhan an inah te a hruai lut tawp zel a ti a. Heng khang thil a lo tih tawh te avang khan Pathianin he malsawmna pawh hi a pe ti ila i kan sawi sual tamin ka ring lo va, chuan chu kan Pathian hi a mak khawp mai a. Heta kan pu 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 leh tena an thil lo tih sual tawh pawh chhuan sawm thleng a ti Pathian thu chuanin a hrem thei a ni, a hrem thin bawk a ni. Pathian hian kein intisual lo mai la, kan pu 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 leh te thil tih sual kha keimahni khan kan tuar thei a ni. Chutiang chiah chuan kan pu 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 leh te thil tih that kha aw malsawmna kha keimahni chungah lo thleng thei tih laiah kha ka rilru a lo lang zawk a ni, a ropui hle mai. A inchawi mawi hle mai tiraw, i pa pawn fapa fel tak tak a nei cheu a, i pa lampang chu kan sawi tawh lo in hnuk a ulh dawnin ka hria tiraw, tunah chuan i tispek a kan koh lut ang, a chhan chu i i he hetiang tak i rawn invawrh chhoh chhanah han pawimawh tak niin ka hria, amah hi a pawimawh viau in ka hria, i khawngaihin peka hian vawiin hian a rawn tawihawm thei chein ka hria a, lo kal theih chuan i tispeka hi chu Zonet tan chuan a mikhual lo a nia aw. Lo thu ve sela eng angin nge? Peka te hi foreign ah te kalsan daih i tum lo maw? Hei ila a phur ve thei dawn a ni. Maw tiang program te chu i laksan daih tawh lo maw? Nia hei Pathian khawngaihna zara dam chuan nakum lamah hianin foreign hi hmun thum velah zirna tur ka nei ve. Ekhai aw e chu Peka kalsan daih dawn che nih chu. Eng ang chauh chiah in nge i rawn vawrh chhoh khatianga nangmah kha mentor tura an rawn thlan che khan i tui lo em fuh chiang lo maw kha aw kha per ve ang reng reuh bawk sia i hrethiam em cheng ve enteh ka hriat dan chuan John Travolta a music fuh chiang lo maw video han en phei kha chuan John Travolta lampang te kha ang chho deuh tawh vel a chang leh Elvis kha ang deuh bawk si maw maw pek enge i hmuh dan tak engtin nge i rawn vawrh chhuah dan i i hmuh dan amah i hmuh dan hi Hei, a chhan chu tunlaiah an daih rei lo, tunlai milar chuan teh an lo ti ta zaithiam te pawh i lo hre vek tawh ang a, khatiang ang kha ama tana tha tura i rin i tiang ang zawng zawng kha han min han hrilh teh, hei a daih rei dan tur te tiang ang chi amah a thatna te that lohna te nih chu hei. Aw hei hmasain hei U Taikuna hian an hre tho ang a then chuan then pawn chuan an hre chuang lo ang a, nau nau te pawh hi ka ti duh chiah lo a. Hnathawhpui ti mai ang a. Aw i nau ti rawh a mawi lutuk nau tih kha. Hei Peter-a Utai kawnah pahnihna a nia chuan pakhat chu hei tunah RS-a an ta. Heng tih chhoh dan chu a tikhan a shortcut zawngin sawi mai ta ila Utai kawn mentor tur khan min rawn bia chuan kan han confirm a team tur kha kan pawt top ten result an puan hma khan kan pawt a, tlaiah kan pawt a zan an puang ta, engemaw kan lo hre lawk a nih chu chuan Aresa leh Peter-a hi ka chang ta. Aresa kha boruak a nei lian sa khawp mai a, tin Peter-a lah ih ka tawng huat thu suh ah ih midangin beng lo chhungawng se zai na nana kha chu a thiam lawr lak tih a mi sawi ti mai teh ang ih a tha e tih a then a changah hla hla dangah chuan a pawi lo tih khan an an let ta PC Zoramsangliana Pu PC Zoramsangliana leh a tha e tih rawn sak vek hei technical lutuk a rawn zai pressure kha sang lutuk a ti tawp mai ang a phur awm bawk a chuan tikhan kan chang chho ta umm Saturday zanah hian min rawn phone a chuan RSA phei chu ka lo hre lo der deuh reuh a i nau tur kha rawn ti deuh deuh leh a. I display ka hi chu a zai dam ang che aw tawng dan atang khian maw. Chuan i ka rin dan ni. Naktukah Pathiani ah chawhnu inkhawm ban velah lo kal ula ka tia awle awle kha a ti chuan Peter-a'n chumi hnu deuh deuh chuan min rawn phone bawk a RS te pawn lo kal dawn a rawn kal ve rawh ti chuan kan ti chho ta. Chumi ni chuan hla kan la zir lo a, hei connection awm nan hrim hrim khan kan ti a, chuan Sunday a ni chu chu Monday atang khan kan nuai chho ta a ni. Ih kar khat ani kan in enkawl kha chu icon top ten hma khan chuan icon chhung kar khat ang vel kha kan in enkawl leh a kar hnih anih chu a kar hnih te kan ti RSS style kar hnih anih chu music hi i thiam a nei em nangmah hian i thiam em phawtin pek a chhan leh hmain music instrument ah hian enge i tui nei em em lo music hi maw mak lutuk chutah tak chuan a nih leh zirtir a buaithlak em Track man loh ang chi te a nei thin em? Ama amah hian ngaithla kur rawh se tikhan. Nga nei lo. A ni maw? Zaithiam sa deuh lo lo ni maw? Enkawl a har harsa lo ni maw? Hrim hrim a thiam lo tia drum se chu a vaw thei reng ta hre reng. Hei amah hi min an lo ti tir ang ti hlau niang sawi tha duh lo mai mai drum te pawh a vaw thei reng. Ih tiangah khan Ih tikhan kan ti chho a, chu kar hnih chhung chuan a nin takah chuan mihring zai dana kha ih het atanga khita dah theihna chance kha a awm lo ti mai teh ang. Ih top ten an nia a thiam sa an rawn thlan a ni ta. Chuta keimahna pawimawh ka tih zawk kha chu an zai dan ai chuan an zai dan pawh ka enpui tho. Ih thawk lak hun tur te, thluk dan tur te, lam dan tur te, aw pek dan tur chu ka zirtir tho. Chu ai chuan keimahna ka ngaih pawimawh leh ka hrilh nasat zawk chu stage a an va din a an rilru put hmang tur khami kha ka hrilh nasa moral lampang zawk mah a nih chu keimah chuan ka tuipui zuala chu a zai piah lamah chuan an sawi dawn em nula hmel tha vel kha nula hmel tha deuh va zawng la puiah chuan chu chu va kawk vel la tikhan hei va lem ang vel khan a chhan chu kha khan Intihsiak reng chung si khan boruak nuam zawk kha hei khatiang zawng zawng thleng khan Khatah khan i fail i zirtir kha a fail chiang lutuk ni chin a sawi vek tawh. Hla lungleng hla kul sak chu lunglen te ngai a khatiang ang intih lunglen chawp te ngai a a tih vek tawh kha a thei lo kha a thei lo. Hla kul lo ah pawh khan entin an aw her thu li tih ah pawh khan i zu na nau ah la te pawh khan a theih vek a kul lo ah pawh khan. A thui awi e mi ko ke. Hei kawh te chu Pawi pawi hari a tih loh ah chuanin tunah chuanin a rawn kawk thar leh hmasa pawl chu ka ni ang tiraw. Fu chiang te t-shirt an siam kha en ula a kawk lai kawk lai khang vel kha ni ha. Tichuan a kal dan zel tuna heti khawpin Mizo mipui ten kan atchilh ta a, Puia Pangalian kha ka sawi ngun lutuk khatiang zawng zawng kha ni ta a, hei hian i amah amah hi maw a zai dan zawng zawng i hria a kha a strength e hei enge a chakna a zai theih dan zawng zawng te pawh i lo hre tawh kar hnih chhungin in enkawl ni tin in in enkawl a ni a amah hian a tlin dawnin i hria em a e engtin nge hei hei a kal reng thei ang tih hi kan duhsak em em a ni RS a hi heti an lo sang zel turin kan duh nangmahni hmuh dan amah i hmuh dan hi hrilh ta che. Tlem a Pathian thu deuh zawngin sawi lawk ila Pathian thu dun hle mai a tara. Chan tirh dawn khan kan tawngtai thin a ni. Chuan kan in tawngtai chhawk thin a ti khan la zir dawn piang khan i kha kan tawngtaina kha i Pathian ka ring a ti mai teh ang tawngtaina chhangtu nih ka ring a RSA hi Pathian hian a la hruai zel ang Peter-a pawh Pathianin a la hruai zel ang rawngbâwl nan zau zawk a la nei zel ang chu chu ka ring phawt a ni ti teh ang chuan Va tha em. A kal zelna turah chuan Pathianin a hruai ka ring a, a dawt leh ah chuan hei mi hian tawngkam an thlah dah a, kan ti ve sak teh ang tih mi future tute hi ih viewership nan an ti nge ka hre lo ih duh duh an sawi mahse an sawi thei vek an mahni ka a nia a theih vek a theih vek kan dawngsawng thei vek amaherawhchu ih miin an sawi vang maiah la rei lo ang ih an tih tur rawm ang hi chu aman min mamawh a min pan a nih chhung chuan nih tir ka tum lo. A hluai lai chu a awm ang, amaherawh chu a alh kha a reh lo ang. A alh hluai ang, a theih loh, alh hluai chu theih loh. Ih Michael Jackson a te ngei ngei pawh alh hluai lai leh hetah alh teng teng lai ang level an nei. A chhan chu entertainment world ah mi pakhat chiah la reng thei lo, amaherawh chu khatah khan a ding chang chho ve zel ang chu chu ka ring. In inkawp fuh kan ti em em a ni, han inkawp tirh khan kan lo phur a ni chu maw, peka hi kan lo sawi. Tawng ka van thiam tak it is peka hi chu ka video pakhat ah pawh ka sawi tawh a ni e, Jail Rosanga fuh chiang te future hi amah khian it is peka ah hian engemaw chen hi a innghat ve in ka hria a, ka sawi tawh thin a. Tawngkam pawh lo thiam hle mai a, it is peka chu. An putu hian tawngkam hi lo thiam a nih hi. he mite pahnih hi. Kan sawi hmeih lo tur chu a zaithiam hrang hrang hi Ruatpui kan tih te a ka hre zawk ka hre lo zawk amah hian amah hi musician a nih mai bakah Prayzone ah te pawh kan lo hmu ang a musician a nia chu mai bakah chuanin zaithiam hrang hrang hi hla a phuah thiam bawk a Cindy te pawn a hla phuah an lo sa a tikhan a hla phuah sak tir ve dawn che em? Sak tir ang kinah ka la khek. I ngai awlsam thei lutu, i chhang awlsam thei em a. Hma hun hei enge i hmachhawp tih a te tunah a hmachhawp kan zawt lawk aw pek a, min lo hrethiam leh enge i hmachhawp. Nia hei i. I music video kan sawi ho leh bawk ang chu zawh ah chuan. Eh music video chu. Ai ni lo, ngai lo ngai lo, i hmachhawp sawi phawt la chu i zawh pek a te nen ka tih na nih chu. Hmachhawp hi chu nakum lamah kum thar ramah hi chuanin hla thar hlak hi nei kan tum a, hei Sapeka ho hian. Aw aw. Hla thar hlak. Hla thar hlak. Mi sak pawh la ni lo. A lei a lei ngai ngei turin. Tiang chuan hla thar hlak kan chhawp chhuak ang a chu chu keimah hei a zai lam line ah chuan chu chu ni mai kan project lian tham ve deuh tur chu tu phuah. Ngai kan la sawi dan lo. Chu tiang sawi phal lo e law. Sawi pawh la sawi dan lo. Sawi phal lo te kan lo zawh palh chu chu a ni chu tichuan music video rawn siam ta fuh chiang lo maw kha kha chu a lar na a ni a siam ngei ngei tur a ni million views a innei ta ania ni hnih chhungin record i rawn break Mizo zaithiam te record i rawn break ta rup mai ania kha kha chu nangmahni pawh ka lawmpui cho kha kan lawmpui cho ni Mizo mipui te enge kha i beisei Khatah khanin i lawm dan tur zia vel in music video kha han en chuan Grease 2 te pawh kha a nga tih te pawh hian in rawn en teh tih te pawh hian in rawn ti vel in hria te rawh in a fuh riau alawm kha kha chu pek kha kha i tihpui em khang teh kha kha teh khami chungchang a music video chungchang vel kha i lo sawi ve dawn nia aw amah chhang phawt se. Eh nia nia music video kha i hun hi kan nei lo lutuk a kha kha ni hnih chhung kan sun sawn nia ni hnih chiah hun kan nei a. Kan tleivar ti ila kan sawi sawi dar thum hi chu kan thleng ve ve a zan hnih hnih kha. Tiang vel chu nia hun kan nei lo a leh kan sut laiin engemaw buaina neuh neuh kha chu Sarpe kan a rawn sawi tur a ngai la. Buaina neuh neuh te kan nei vang khanin ih dawngin kan rang thei lo a hei Sarpe ka Sarpe ka engkim kha Sarpe ka lo ruahmanna vek hi nia. Ih video min eng lo tur tur te leh kan thawhpui tur te zawng zawng kha. Ti veka chhan chu kei chu sawi leh sawi hnu Program dang ka nei vang ka chhuak char char a, an sarpek a hoin track ni se kan tia, track ni se sarpek a hoin kan siam a tikhan ih record pawh zanah hun tam pawh kan nei lo kan va record zuai a tiang vel chu ka ni a, ih chhan chu tun kum chhunga video kha tihchhuah loh kha kan mipuiah kan inthlahrung ve deuh bawk si a, khami ni vang khanin fuh chiang lo maw hi hriat lar sa tho mah ni se. Kan ti chuanin a phuahtu Pu Sanglura te kan han dil a, tikhan an in reu rem ti bawk a, ih a lawmawm em em mai a, tikhan nia aw millions view te kan han nei a, keimah tak phei chuanin chu sawi leh sawi nuk ka tuangin ka lo la ngaihven hman lutuk lova rawn chhuak kha, tikhanin kan ka buai buai khan ka lo buai mawp mawp a tikhanin min rawn hrilh a, tikhan mahse a nuam ve reng. Ni e, vawi khat video siamna, music video siamna million views han neih theih nghal mai kha chu tawh. Millions view mai bakah aw mi record te kan han siam a, a lawm an tak zet. E pek enge nang i ngaih dan le? Music video aw kan. A siam tur tak a siam i ti em? Aw kha kha chu i a bat ni zawkin ka hria. Heta live a mi pawh a tha tho a. Chu aia clear leh tha zawka mi ngaihthlak tura leh mi hmuh tura hmuhnawm zawka tih kha chu ih amah pawn a bat niin ka hria. Kan chang music video phei kha chu sawi leh sawi hnu RS a tak hi chu ih a buai a zai char char ih a hun lai a nia ih tikhan keiin ka theih tawp ka lo chhuah a chuan. Hei keimah pawh Green Rocket ah Green Rocket TV ah a family member tho ka nia, studio te phei a hma phei chuan ka awm thin a, a chhungkaw lam kan indaih loh vangin in lamah ka pan min ko phei inah ka ti leh kha ni mai zawk a, Green Rocket TV te an fak awm bawk a, ih khami a theme ah pawh kha a then chuan copy te pawh an lo ti mai thei a, copy te pawh an tih pawn a pawi chuang lo a, ih Green Rocket TV ah khan. Hetiang lampang hawi deuh zawng hian a music video pawh ka duh ka ti. John Travolta te ho ka va tawn ta chuan a music a pawh kha ka siam ka thlak kher duh bawk a. A chhan chu vibe hran neih tir kha ka duh ta. Chuan engtinge ka sawi ang music genre hi sawi thiam a har tawh a, ih Japanese retro rawng kai lek lek si khami ang khan ih tih ka duh vang khan ih khami ah classic music ti mai ang aw eighties nineties early nineties vela pop leh khatiang chi music ka duh vang khan ka ti ta. Chuan ka han nuai chu a pui deuh chu hun a tlem sia zan zanah chhunah nileng ramhlun hall ah kan suit a ramhlun chau tuaimi hall ah chuan zanah tui rel a tih tur an ta a ni. Ramhlun sa dan haw kan tia chaw pawh kan ei hman lo rice kan order a kan ei sawk sawk a an lo chu tlan thla fu fu a ni keini theihnghilh leh a awm takin ti vel hnung lamah kan tlan a tuirial airfield kan thleng a an inchei RS te pawh kan khuih pial zo vel chiah. In a kang leh ta reuh sia tawng tawng mawi lo nen sawng huat thu suh ah current kha awm thei ta si lo a fiamthu in music video shoot nana zu in chei hlap ber an ni in chei zo chiah a Aizawl lamah kan chho tiang vel kha kan tawng nuih a ni a pui khawp mai hah pawh kan hah pui a tin sponsor kan nei tha an lian bawk a a lawmawm bawk. Hetiang a nih reng chuanin i RS hi hetianga in inkawp chhoh reng chuan hetian i rawn alh chho zelin i rawn alh chhoh zel hi kan beisei a ni tiraw. Pek a thiamna hmangin nang i lo zai thiam bawk a, nangmah atangin tikhan inkawp chho zel ang a tiraw. Sang tak thlen zel chu kan tum a nia kan duh bawk. I nel awm ka ti, i nel awm. Pek a lo amah te hi maw ka sawi dan hi dik em hei a harh a harh reuh lutuk a. Hei aw lo ti thei a lo hlim zel i sawi ang chiah khan lo hlim zel a kan tawng apiang hi kawm a nuam lutuk a duh aia thui kan inkawm in ka hria tunah pawh vawiinah han lawmthu sawina tur tam takin neiin ka ring a peka pawn i sawi dik loh kha chu peka khan a rawn thuah leh vek dawn a maw min sawi sak ta che. Nia i i. Peka lo thlit belh leng che chu tlem. Tun nia hmasa berah chuanin i. Tung dinhmun kan thlen thei chhan hi Pathian vang a ni a, kan sawi tawh khan in hei Sarpek Arena te pawh icon top ten atanga inhre chho chawp chauh kan ni a, amaherawh chu kan inhmuh phat atangin tawngtaina in bul min tanpui a, tiang khan in ni a, tung dinhmun pawh hi Pathian vangin kan thleng a, a top chu keimah bikah phei chuan a top chu ni lo mai la, amaherawh chu a sang em em a ni tih kha kan sawi duh a, chuanin Mizoram mipui min lo tawngtai puitu zawng zawng te, Chungah khan lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, leh kan zai lo ngaina tute an awm a, khang zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi bawk a, leh thil pek min petu hi thil pek min petu te kan lawm em em mai a, in thil pek te hmang hian thil tam tak midang te kan lo tanpui ve thin a ni tih te kha min lo hriatsak turin kan duh leh bawk cheu a, leh enge. Kan a hming hmel a insawi chu nuam chiah lo maithei a, amaherawh chu a lian thamah chuanin kan bialtu mla in tikhanin kan haw nan tiin ama motor hman lai ngei mai te ama seat ah ngei te min han chuan thlak tir a, tiang vel chu a ni a, kan lawm em em mai a, kan bialtu mla chungah khan ka lawm em em bawk a, chuanin sum leh pai tam takin min tanpui a tikhanin ih enge le ka thlenna maw icon laia ka thlenna Ramhlun Vengthar a ka va thlenna Nuar pi te leh ih Ramhlun Vengthar mipui te chungah khan lawmthu ka sawi a, ih icon lai ten tang em em mai a, bus ten hei ara ti khan rawn phei tawp zel mai a, thil vel chu a ni a, ka lawm em em mai a tichuanin ah enge sawi leh sawi hnu engtin nge aw sawi ang aw a tam lutuk a maw thil pek min pe tu te leh hei ih chu mai bakah Mite tanpui nana tia pawisa rawn thawhtu ang chi te phei hi chu kan lawm leh zual a. Tun Christmas te nuam takin mi midangin lo hman ve thei phah dawn a. I lo ti zel tur pawhin kan kan ngen cheu a ni. Chuanin tun hun hi ka sawi tawn khan hi Pathian vang chauh a ni a. Chuanin i in tu leh in fa te entawn tlak thei turin keini icon keimah chang ni lovin icon top ten te hi Kan nun uluk taka hman chhoh zel kan duh a, chumi tur pawh chu min lo tawngtai pui rawh u tih kha kan sawi thei ni se. LPS tun dinhmun hi Pathian a pawimawh berah chuan Pathian a ni a, Pathian vang a ni a, leh stage lian min min petu chu LPS te an ni a, ka lawm em em mai a, tichuanin Zonet Zonet chhungkua te chungah pawhin ka lawm tak zet a, hei tu vawiinah te pawh Mizoram mipui te hmaah tin rawn mawi deuh ka rawn thut theih pha. Thu uk ve reng. Thu uk ve. Hei thingpui thingpui sinang nen kan ti ve kan ti ve deuh rui ni. Ka lawm. Khai khi darkar khat leh chan ve vel ania. A ninawm loh khawp mai a, tin hei kan mi ngaihsan te an nih lem loh chuan interview hrim hrim hi en a peih awm loh ka ti a. Ih midang pawhin nih ve tho ka ring a, a chhan chu hei tawng ngawr ngawr hmuhnawm dang awm lo kan ngaihsan kan lo ngaihsan tawh thin te nih loh chuan interview hi en a peih awm lo a ni. Mahse he interview hi chu a tir atang khan aw ka ngaithla uluk em em a, ih ka hmaih lo ni engmah kha lo inrawlh ve sek kha ka inhla rawng a, lo comment chak tak tak lo sawi bel ve chak tak tak pawh ka ngah khawp mai. RSA chu nia kan hre chiang tel tel a, tukinah pawh dawrah kan veng pa tawng mai mai lo, biak pawh a ihreawm deuh kan tih ang chi tur eh mizia hianin jail rosang kha i react thin ni maw a ti a, ka hre chiang tawlh tawlh a, ka ngaisang ve ta khawp mai a ti a, a lo awm ka ti a, chutiang vel chu nia fuhchiang te hi a boruak len zia chu sawi tam a ngai tawh lo kan hre vek tawh, pawh nise interview ngaihnawm tak a ni, hmuhnawm tak a ni kan ti teh ang, aw kan duh tawk ang a. A tawp nana kan sawi duh chu ni e, Vanal Sailoin a khaikhin hi a ni thin a. Vanal Sailova chu kha amah pawh khan a rawn sawi a, Fuhchiang te khianin a inthlahrung viau a, kan la tluk lo. Ani nen chuan khaikhin chi kan ni lo tih eng nge ni tehkhin chi kan ni lo tih khan a sawi a. I kei chu ka hmuh dan dik takah chuan Vanal Sailova lar vang lai boruak kha chu aw a tluk ngei ka ti, ka pawm thlap amaherawhchu Vanal Sailo kha chu a lar. Chhung a lar hun chhung kha a rei a ni, kum eng emaw zat kha a lar ta. Khami eng nge ni Vanlalsai lova lar chen kha a lar ve kher lo a ni thei, a boruak a alh ve kher lo a ni thei, amaherawh chu an lar vang lai a peak a kha a vawr tawp a kha ngaihtuah ta ila, a vawr tawp a Vanlalsai lo ena a lo chen tawh kha chu fuh chiang te hi chuan a chen chiang tih hi kei chu ka pawm dan. A tir atang ka pawm dan reng a ni. Aw, chulai te chu ka rilru ah a lian khawp mai a, chin an sawi ka chak a sawi ang khan lo inrawlh ve sek kha a inhlar awm lutuk a, ka inrawlh sek ta lo ni. Comment chak, sawi zui chak tak tak pawh ka ngah khawp mai. Aw, interview ngaihnawm tak a ni, hmuhnawm tak a ni, rilru pawn khawih e. Engpawh ni se, kan duh tawk phawt ang tun tum atan chuan aw.